Fugitive Episode One, Ziaktu Tony Da Ralte a hmangaih, chhiartu HJ Ralte. Zothansanga han thawh theih loh zia em em hi chu aw. Tho teh, Daria te ri dawn, Pi Mawitei chuan a ti hlak hlak a. Zothansanga chu a rum ṭuah ṭuah a, Na, dar thum thleng ka meng asin, ka ning, chaw min eisan mai ru, Saturday a ni tho, a ti nuah nuah a, puan chuan a inlukhup leh sauh sauh a. Ninawm lutuk, games inkhel a, in meng vak vak ringawt zel, mutna chang hre lo, Thawhna chang hre lo, ti chungin a nu chuan bukbawn a chan tau sawk sawk a. An pa erawh hahdam hmel zetin Vanglaini a keu nuap nuap a. Zothana u Sawmi chuan tukverh darthlalang a nawt a, a zai pah rat rat a. Zothana nau rawlthar eksar la pawh a la rawn haw leh pek lo, a peng kawi leh a ni mahna. Numawite, Zothana la tho na nge? Rawn titu Sangtea chu en chungin, Va kai tho teh, i thianpa ve saw a buaithlak e mai, a lo ti a. Sangtea chu Zothana room ah a lut nghal a. Hey, Bawia, tho teh. Vawiin kha kal i tum lo mi? Kan group blanket soup kha tih pahin a thianpa a pawt bawrh bawrh a. Thian inkawm ngaih leh inzui chawt an ni bawk a, an inpawh viau. Hui! In va ninawm hlawm tak! Ti chung chuan a rawn tho ve mai a. I bike keng mai rawh, ka bike ke ka siam tir daih, Sangtea chuan a lo ti leh a. Tawng tawh lem lovin Zothana chu a tho chhuak a, a ham bai bai a. Ehe! I mu lik leh pek a ni maw? Huhu! Sangtea rak hlut chu ner nawngin a zuk melh a. Kei aiin i mu lik zing zawk ngawi mai teh a ti sup a, an inzui chhuak ta a. Zothansanga te hi Mission vengah chengin a pa hi Aizawl Government College-ah lecture niin a nu erawh engmah a thawk lo. In lamah a tangkai em em thung. A u Sawmi hian MA English a zir zo ve chiah a, an thenawmte school-ah hna zawn pahin a inhlawh ve mek a. A nau erawh BA Pol Science zirin nakumah a graduate ve ang chu. An khawsak a sang fa lua lohna a, an mamawh tawk erawh an nei ve thei zel a. A pa hi Kohhran upa a ni bawk a, a nupui fanau te pawh a hruai tha viau. Zothana pawh hi ngaihtuah hmel vakin lang lo mah se, inkhawm leh Sunday School kai te chu a taima fu rauh a, thalai ngang an nia, an lawm zawng a ho ve a, nimin mai khan MZU-ah Geography Department-ah admission an zuk la ve a, class erawh an la tan lo. Tukthuan eikhamah phur fahran lovin a insiam a, an group sum tuak nan blanket an su dawn a ni. Sairang lam pang panin Sangte nen chuan an lim pur pur a, an inbe mang lo. Sangte nen hian kum khat chhuak niin an inhnaih bawk a, tet tet atanga inkawm an ni. Unau ang maiin an inpawh tawh. Amah aiin Sangte hi a te hlek a, a nula mi phian nge ngaihzawng hmu thei fu. Zothana erawh a mizia hi a boring lek lek em aw tih theih tur chi a ni. Hmelah phei chuan an vengah na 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 chuan tleirawl ho star rawn a hlawh danah a chhe lem lo tih a lang. A chalh arh phak te, a mitmeng dum fim kak, lian lek lek, a mithmul sei er atan te chuan hmeichhia a hip viau. A hnar ngul pawh a nuin a tet laiin a siam sak nasa bawk a, a bang a sang viau. A hmui chung chiah a khua vang awm hi a ni chuan a tuai tiin a hnual suat fo a, mahse a inhmeh riau. Ruihhloah a tal buai ve lem lo bawk a, a khat tawka meizial a chuk hi a ni mai. A vun a eng a, a nung sarh mai. A ria deuh na a, kut mawi tawk tak erawh a ni. Fit ruk leh inches hnih a ni a, a pa nen an inchen chiah. An insukna hmun tur an thleng a, picnic pah a kal an ni bawk a, an thawm a na nghal hle. Hruaitute chuan hna an han sem zar zar a, insu ve dang pawh an awm. Khua chuan a zir bawk a, thenkhat chuan tui an lo cheng hmanhmawh bawk a, Zothana pawh a intihlim chawp ve ni ngei tur a ni. A thawhhlim hmel ang nur kha chu a pu tawh bik lo. Bialnu hi pakhat a nei ve tawh a, vanduaithlak takin thisen cancer vangin a boral tawh a. Kum thum lai chu a liam tawh na a, hmeichhia a ngaihsak ta meuh lo. Games chu a rilruah a lian ta ber mai. Zothan sawlai saw han lai khuar ula, Sipulin hi kan phah ang a, tui kan chhung mai dawn a nia. Heti ringawt chuan suk fai a har dawn tlat, an hruaitupa chuan a ti a. Bawng tuthlawh chu la in a lai tur tur a, hnathawh hi chu an huanah a pa in a hruai fo a, a zei lo lem lo. Blanket chu an han nawp chho zui ta a, a thenin eirawng an lo bawl ve bawk a, chawhnu lamah chuan an zal zo thei ta hram a, tui chen a ni deuh tawh mai. An thlanga insu ve dangte bulah li lian ve deuhah chuan an zuk cheng bar bar a, nuam an ti tlang viau. An chawina tur hnah an sat zo an rawn phei lai mek chuan, Tuia tla zuk chhan vat ta che u, tia au tuar tuar thawm an hria a. Rang takin an hnah sah chu an dah a. An zuk chhuk ve nghal a, li chu a lian ve riau. A thuk lai phei chu patling hlam sawm vel zet tur a ni reng a. Mipa thenkhat chu an zuang thla ve sup sup a. An tui tla ber lah tuiah a pil tawh si a, an li luh nghal sap sap a, Zothana pawh a zuang thla ve nghal, a lo zawi nguai tawh a, a pawt a, pawm chungin boruakah chuan a dah chhuah tir a, midang chuan an lo pui ve vat vat a, thawm chu a reh duk mai, a thi nge a dam tih tuman an hre si lo, vaukam an thlen chuan a mut a, a awmah nemin a hnung zang te pawh a nem bawk a. Eng a ang thei lo. A hnar hupin a ka ah chuan a ham ta vak a, beisei ang ngeiin a ka leh hnar atang chuan tui a rawn chhuak ta a, a khuh kharh kharh bawk a, a chauh hmel kher mai. Oi, Ate, i thi tawh dawn emaw ka ti hman a, ka van lawm tak, a thiannu ni ngei tur chuan a rawn kuah thawk a. Ani erawh a tawng peih lo aniang, a thaw hlawi hlawi ringawt. Zothana ai chuan a u hlek mai thei kum khat velin. Nula hmel tha zet mai, khal zet mai a ni a, nula hleitling tak erawh a ni lo. A vun mawlh chu a no chek a, a hnute kawh lah chu a kawr huh chhanah phei chuan a kawh a zual emaw tih tur a ni. A kawng fek rat leh a mawng bawr khal zet chuan mipa a hip viauin a rinawm. A mitmeng chu a ti deuh riai a. A ti lang sexy phian. A hmui chu a chhah lek lek a, a sen chek bawk a. Hmel tha ngawih ngawih tih tur ni chiah lo mah se, a bialpa te chuan an hauh na viau ang. Ih, ka, ka chau, a ti sap a. Hei, thianpa hian a chhan che. A hming pawh ka hre lo. Khita insu ve te khi an nia, a lawmawm tak tak a ni. Hmeichhia chuan a rawn melh zawk a. An hruaitu ni awm tak chuan Zothana chu rawn panin, Tlangval, kan lawm hle mai. Kan nau nunna i chhan a, ani hi a tei a nih hi. I hriat dan tur chuan kan Minister Pu Vanlalthanga fanu tlum ber a nih hi, a ti dap dap a. Minister fanu maw? Umm. A, a ho em mai. Kan tih tur alawm, tu pawh ni se kan ti vek ang, a lo ti ve mai a. Muang changin an chawlh hmunah chho ta daih a. A tei lahin engmah sawi bik hek suh, a hamhaih pawh a niang e. Chaw an ei lai chuan mipa ho chuan an sawi zui liam liam a, Zothan erawh a ngawi reng. A ngaihven hmel vak loh. A pa zilhna leh fuihna te avang hian veng chhungah pawh a la naupan ngaihtuahin a tlawm ngai thei a, a langsar pawl a ni ve fo. Mi uangthuang leh chapo chi a nih lem loh avang hian a inti langsar duh vak lo a ni zawk a. Hawn lamah chuan Sangtea'n bike a khalh thung, an tawng leh ta lo. An class tan hma chuan a pa in an huanah a hruai fo a, ning ru viau mah se a pa hi a zah ve tlat. A nu erawh a thinchhiat ngaiin a la thinchhe reng mai, a rilru a tha tal lawm. An class tan ni chuan phur zetin an inzui thla a. A danglam ve tlat alawm. An department awmna chu a lo hla viau mai. An zuk thlen chuan an lo awm ve nak nak tawh a, an room turah an lut nghal. Roll ang khawl a, an vaiin mi 25 an ni. Hmeichhia chu 11 lek an ni. Geography chu mipa subject a nih chin a awm ve a. Hmeichhe zingah chuan hmanni maia tui tla a chhan chhuah a tei kha a tel ve. Zothana phei chuan a lo hre leh tawh lo va, Sangte zawkin a hrilh. Hahthlak thei. Class tan ni ni bawk a, urhsun tak chuan an zir rih lem lo. Inhmelhriat hun atan an hmang ve bawk a, Atei thiannu Seni chuan a lo la hria ni ngei tur a ni. A rawn be ta fat a, a hnunga ding Atei bulah chuan a han hmelhriat tir ve leh a. Ka nunna min chhan sak a, ka lawm e. Mahse, beisei i neih loh ka beisei. Atei chuan a ti chang rat a. A han melh kawk. I lakah hian beisei tur a awm pawh ka hre hleinem, a ti ve hmak. A chhuak zui nghal a. Khatiang hmeichhe chapo lutuk kha thian atan pawh a duh zawng lo. Minister fanu AK Bale ni rawh sek sek, a pa fapa ni ve tho. Sangte pawh chuan mak a ti deuh aniang, vawi khat chu a sawi zui. Mipa an nia, mi chanchin an sawi zen zen lo. Kar khat lai chu class an kal ve ta, nuam an ti chho ve zel a, an zirtirtute an fel bawk nen Atei pawh a nihna vang nge a hmel vang a lak chho hle. Mahse mi induh tawk tak a nih avangin tumah chu an hlawhtling lem hlei lo va. A thiante tan chuan felin ngainat awm viau mahse Mipa tan erawh keite ang mai a ni. Mipa bulah chuan a vawt raih a, sangha ang mai a ni. Zothana pawn star tu a nei ve chiang. Julie a nu a, an class hmeichhia a chhe lo pawl tak a ni. Mahse, a dan pangai tein a ngaihven leh chuang lo. Thian angin a kawm mai a, Sangtea'n han nawr viau mahse a che chang duh chuang lo. A bialnu thi ta Jenny vang kha ni ang em? Lalpi, rice artui chhip chhuan aw, Sangte chuan an ti lauh lauh a. Kei chu coffee ni mai, ka ril ṭam lo, Zothana chuan lo ti ve sup a. Piah lawka thu Atei te chuan an rawn melh reng a. An rel leh pek aniang, an inbe ngai tawh miah lova hmelmah angin an khawsa chuang lo bawk. Fimkhur ta che! Atei chuan a ti vin tuar a. An en thup. Waitress in a kekawrah Zothana coffee tur kha a ti baw palh hlauh a ni. Ka tih palh tak zet, min ngaidam rawh. Ka ngaihdam che avang khan ka kekawr hian ngai a aw leh dawn a mi? Maw lutuk! A ti chiam a, mi zawng zawng chuan an lo ngei ru vek. A khawsa zia hi an milh loh rukna a rei tawh hrim hrim a. A pa nihna chhuangin a chapo tlat a tin a ni. Ka tihpalh tak zet a ni. Chu waitress hmel khawngaihthlak tak chu a hmu thei ngang lo nge? Zothana chuan a chair chu nawr sawnin a va pan a. Ka coffee tur a nia, a tih buak man chu ka lo chawi dawn a nia, a va ti a. I pa thla khat hlawh pawn ka kekawr man hi a daih lo vang. Zothana chuan, A thla hnih hlawh ka hmang mai niang chu. Lo inrawlh lo mai rawh. Intih fel viau a ngai lo. Nasa lutuk a ti hluk a. Waitress chu a kai a, Coffee chu min lo lak leh mai ta che, engah mah ngai suh a ti sup a. Ka tui tla min chhan chhuah avang khan min thunun theihna neiin i lo inhre ngawt ang e. Ka tan engmah i ni lo a rawn ti hram a. Ka tan phei chuan eng i ni lo lehzual a lo ti ve hmak. Sangtea mak tih a tling. Zothana hi hetiang hian a tawng ngai lo, a ngei ve hle ni mahna. Atei chuan ngei rawn a hlawh chho ta der mai. A mize nge ngalh leh chapo tak chuan mi a lem hlawl lo a ni ber mai. Senior te nen an picnic tum te chuan zak map lovin zu a rui ngam. Mahse, a ruk a sawi sep sep bak tumah chuan an ngam lo nge, a lang a pau chuan an be chhe ngam tak tak chuang lo. Sangte pawn bialnu a nei ve leh ta. Zothana erawh a la mal tluang zel. An picnic ni chuan an senior a mi LP nen an CK ve zuaih. Picnic ni khua rui chhe lo tawka zu in ve zauh a ni tih hi an vengah an hre lem lo. Chumi ni pawh chuan a in ve a, a kai phur ve deuh chu LP chuan a ngam harh harh bawk a, hmun falah an inkaihchhuah ve ngei kha. Sex erawh an hmang lo, khawih erawh an inkhawih tawn viau a nih hmel, an lungawi tlat. An picnic zawh hnu lamah erawh Zothana chuan hmelhriat ang pawn a be ngai meuh si lo va, LP pawh chu a beidawng chhawm ve aniang, a rawn dik dak ta lem lo. Kum a thar a, an senior te an chhuak a, senior an rawn ni ve ta. Third semester an kal that tak tak hmain a hma zawnga an lo sawi leh rel tawh. An lo intuak tauh tauhna chu tihhlawhtlin zai an rel dawn ta. An phur ngei mai. Mizoram khawthlang lama puk an hmuh chhuah pakhat, ruhro puk an tih mai luh chhuak turin thla thar ni hniah an zin chhuak dawn ta. He puk hi tuman an la luh chhuak lo va, a thimin a rim chhia a, a hmu chhuaktu hi tlabung pa a ni nghe nghe. Ruhro a tam em em a, mihring leh ramsa ruang a ni ber. Mi mak tih a hlawh a, engemaw tak puk chhungah chuan awmin an ring. Adventure Club te pawn zuk tlawh tawhin puk kaw tawp. an thleng bik lo. A khirh zia ha hipin an sawi. Geography department te chuan field trip ni pah fawmin ngen tak tein an zirtirtute an dil a, sponsorship te zawngin a teipa ngei pawn a sponsor ve a ni. Sum lamah an phang ta lo bawk a, kal hun tur an rel ni chuan an ri teng tung mai. An class an inpawh tha hlawm bawk a, an chak tawh ngei mai. Kal ni tur chu a rawn inher chhuak ta. Zothana pawh a tho hma ve kher mai. A pa in tawngtaina nen a thlah thlap a, phur takin innghahkhawmna lam chu a pan ve ta a. MZU bus ah chuan an thu thap a, an sar hruaia chuan tawngtaina neiin an tum ram panin an chhuak ta a. Sialsukah tukthuan an ei a, an hlim tlang dar dar khawp mai. Ateiin boruak a siam leh hat pek a. In arsa hi a dai chhuang lum teh u, arsa a kar a dai leh nghal ka ei ngai lo a ti a. An buai ve bawk si, an lo ngaihsak tha hman vak lo nge ni, plate chu a la lawk a, anmahni choka ah a va lut a, a va chhuang hmiah. Hotel neituten zai an ngai hlauh a, bakah an lo ti dik bik lo bawk a, an ngawi zui thei hram. Thil mak tak pawh a ni lem lo. An tlan chhuah hnu rei vak loah chuan an mu thlu leh ta hlawm a. Zothana leh Sangtea chu a hnung ber dawttu ah an thu a. Sangtea hian bialnu a nei leh tawh lo pek a, single rei erawh a tum lem lo. An ni pawh chu an mu thlu ve bawrh bawrh a, motor rui an awm lem lo. Thenzawlah an ding zuai a, an kal leh nghal. Lunglei la kal ngai lo an ni deuh thup bawk a, an hawk dak chho tan. Pukpui an luh phat atangin an harh tha hra tawh mai. An lut thuk zel a, Lungleiah chuan an ding leh zuai a, mamawh eng eng emaw te an lam khawm a, an tum ram an pan leh ta. Lunglei thlang lawka khaw lian lo tak Hauruang chu a khaw dung a sei hle in an hria a, Hauruang an pelh hnu lawkah an muhil leh tan a. Phairuangah thingpui an in a, muangchang vak tawh lovin an tlan leh ta par par a. Zan dar sarih velah tlabung chu an thleng ta a, kawng a tha ve tawh bawk a, hmanhmawh vak lovin an tlan bawk a, an thleng tluang viau tho mai. Lachah innghatin an insingsa ta nak nak a, zanriah chu zan dar kuaah an ei hman ta hram a, an chau tlang bawk a, an mu deuh nghal mai. A tukah ruhro puk lam panin an chhuak leh dawn a ni. Khua a lo var a, zing kar mah ni se a lum hle tho mai. Tukthuan an ei kham chuan an insiam leh ta sap sap a, bus in ruhro puk an thlen theih dawn loh avangin an mutbu te pawh a zang thei ang ber an keng kha a ni reng a. Inpu bawr luk lukin an chhuak leh ta. An vaiin mi 21 an ni. Hmeichhia pariat an ni. An sar hruaia a kal tel bawk a. Ani hi hetiang lama tui ve tak a ni bawk a. Naupang ho zinga tal nuam ti mi a lo ni leh zel nen a phur ber berah a tang a ni. Tripuragat an thleng a. Bangla a thil mamawh tur ang te chu an han lei sap sap a. Bus in thui tak lo an tlan hnuah an bungrua nen chuan an chhuk ta sap sap a, ke in an kal dawn tawh a ni. Bus driver leh handyman te erawh an kir leh a ni. A tuk maiah va lam leh a ngai dawn si a, va kal chauh ve vak ai chuan tiin a hmunah an lo nghak dawn a ni. Mipa ho chu an bawr leh zual a, zan an riah dawn avangin eirawngbawlna bungbel leh bawlhlo te an ken a ngai miau si a. Tumah inphut awm lovin phur takin an inchhawk ta liam liam hlawm a. Ruhro puk hi a hla lutuk lem lo na a, a kal khan hi a nuam fahran lo va. Chuvang chuan tlawh pawh loh a ni reng a. Khua lah chu a lum huam huam mai a, mahse phunnawi an la awm lo. Chawhnu tlang herah an tum ram chu map en chungin an thleng ta. Puk chu a biru fu mai, mahse engkim zir chiang tawh an nih avangin an hei tawh lem lo. Puk thlang kawrah chuan tui tlem a lo awm ve hlauh a, an zuk chawi a, thenkhatin riahbuk an sual a, thingfawm tawk an awm bawk. Zothana pawh hah sawi lovin a che zung zung a, hnathawh hi chu a zei ber pawl a ni ngei ang. Hmeichhe ho erawh an puan inkaiah chuan an tlu phung mai. Mipa ho chuan an phut bik lo. An ril a ṭam tawh bawk a, eirawng an bawl ta vat vat hlawm a. An chawhmeh ken dal leh alu bawkbawn tih vel chu a awlsam thei ang bera siamin chaw an chhum a. Khaw thim tak tak hmain an ei ta a, an ei tui hlawm phian mai. Puanin chu hmun li-ah an kaih a, zanah thla a lo eng ve kher nen meipui chhepin an han titi mam mam a. Sir, naktukah kan luh chhuak hman ang maw? Zothana chuan a ti sap a. Ka beisei chu nia, Siama bus driver te pawh kha tlaiah rawn kal turin ka hrilh a, zanriah chu tlabungah kan ei hman turah ka ngai. Nileng te chuan kan luh chhuak hman turah ngai ang, a ti duah a. Sir, lut ve lo ta ila a pawi angem? Rinawmi chuan a lo ti ve a. Lut tur lo chu hei chen chen i va kal peih, Atei chuan a lo ti leh hlak a. An nui dar dar. Ka hah sia, ka peih leh lo e, bakah ka hlau deuh, Rinawmi chuan a ti ve mai a. A lawm loh, a rim erawh a chhe deuh maithei, vawikhat pian ve manah i lut ve ang chu, Sir chuan a ti a. Hmu turin an insingsa ta hlawm a, harsatna em em tawk lovin zan chu an tum tawi ve thei ta phawt. An chau tlang bawk a, an mutui phian. Hmeichhe ho erawh an zun dawnin an inkai tho zel a, an tho zut mai. Mut erawh an kham ve tho ang chu. Ni chu a lo chhuak leh ta sur sur mai a, Zothana chu a tho hma ber a, midang thawh hmain tui a zuk chawi ngah vek a, eirel a buatsaih ta nghal a, an rawn tho ve ta ṭak ṭak a, an rawn pui ta hlawm a. Zothana hi chu a fel reuh ngawt mai, ngawi reng hian a thawk mual mual reng a, Senin an ti sap a, a bula ding chuan ner sawngin, In lak mak ṭha ta tum a nih saw, a lo ti hmak. Seni chuan a en zui vawng vawng ringawt. Tinge i nunna chhan himtu hi i huat viau le? a ti zui sap a, hmai phih turin a kal ve nghal a. Pu Kauah chuan an dingkhawm laih a, an thuam famkim nen an inṭam ap mai. Meichher pawh an hum far a, Sarhruaia chuan hma a hruai a, an lut ṭan ta. Zothanan hnu a rawn dawl a, pukah an lut fel tihah anmahni lo thlir rengtu an piah lawk. Far thing phena biru chu rawn chhuakin a biak hlatna chu a hmet nung a, An lut fel chiah e, a ti sup a. Mi 20 ka rawn tir e, an rawn chhuah rualin inring mit dial tur a ni, lehlam ami chuan a rawn ti fiak thak a. Mizo tawng an hmang lova, ngaihthlak chian chuan chakma tawng tih hai rual erawh a ni lo. Puk chhungah erawh an zinga phawk zet mai Zara chuan Kan luh chhuah hun chuan ka inti thei ang chu aw, Aizawl tlangah ka hawi cham viau ang, a ti vau vau a. A khawk rum rum bawk a, Zara leh thiante chuan Aizawl tlang an hmu leh thei kher ang em le? Fugitive Episode 2 Ziaktu Tony Da Ralte a hmangaih chhiartu HJ Ralte. Puk chu a chhengchhe em kher lah tak a, an inchhuih thlu khut khut a, an in nui leh rih thul. Bak an thlawk fua fua bawk a, a rim pawh a thang ngur mai. An lut thuk telh telh a, fangfar te pawh a lo awm thuah thuah a, ruro pawh an kal pel nual tawh. Hmeichhe zinga no deuh ho chuan an rap tih hriat reng. An bula mipa kal te chu an pawt fun hlawm mai. Kawr ni awm tak te an han zawh leh rih. Tui lah chu a vawt em em leh nghal. Sarhruaia chuan hma a hruai zel a, a kal chak duh lem lo. Nula ho thamil zelin a kal a, Zothana hma chiah chuan Atei a kal a, a intipachang thei phian mai. A tlu ve khut khut tho a, a rak ve hlut lem lo. Ehe! A hma lama kal te chuan an ti thawt a, puk chu kawkel hrang hrang a lo awm chuk mai. Khawi kawng ber nge an zawh ang tih an buai ta a, eng pawh ni se an hma zawna kal zel phawt chu tha an ti a, an kal leh ta phawt. Puk bangah te chuan milim maksak zet zet ker tih hriat tak tak a lo awm nual zel a, an han dinchilh ren rawn a, camera pawh a de zing ang reng viau mai. Adventure Club te kal tawpna an thleng ta. Engvanga tawpsan nge an nih tih chu a hriat theih ruak. Lidum kuk mai hlam 20 vela thui tur a lo awm ta tlat a ni. Tui chu an han khawih a, a vawh dan chu ril tak a ni. A bul lei phut dupah chuan an han thu khawm thap a. An ei tur pai leh tui te chu inin an inhnawh puar te te a, an kal zel dan tur an sawi ho mam mam a. Dar khat a pel fel der tawh. An kal thui ta viau mai. He puk hi a thuk hle tih a lang reng mai a. Rohlu engmaw tak zawng a awm ngei ang mawle? Heti em em a thuk chu an CR Tluanga chuan a ti a. Chu chu a ruka an beisei, an sawi ngam loh a ni thup hlawm a. An zawn ber hre miah lovin a awm nia an rin si, an zawng ve tawp a ni ber. Tui loh thiam lo kan awm em? Hmeichhe pali lai chuan ban an rawn phar var a, aa tei pawh a tel ve. Mipa ho khan hleuhpui thei in inring hlawm em? Sir chuan risk lak a ngai tih a hria. A ruk tak chuan kirsan mai pawi a ti vak tawh lo. Mahse, a naute ho tumruhna chu a zahsak ve bawk si. Kan thei mai ang, kan thei mai turah ngai ang, Zothana chuan a lo ti bauh a. An bungrua ah lai a rit deuh ho chu an dah chhuak a, tui vawt el tiang hleuh kaia puk tawp thleng tur chuan an insingsa ta mam mam a. Hmeichhe ho mawlh hi an huaisen ve reng reng, an fak awm viau a ni. Sahruaia chuan tui chu a han dai kai tan ta a, a pil dawn ta mai. A bir vut mai a lo ni. A hleuh phei ta pap pap a, a thui over lo bawk a, a hleuh kai mai. Vawt erawh a tih hmel ngang mai. Pakhat te te in an hleuh ve ta sap sap a. Tlema tui thiam zual te chuan hmeichhe tui thiam lo te chu an rawn kar cheh dawn a ni. Zothana leh Atei pawh chu an han indin hnaih ve sateh a. Zothana tui thiam zia hre tawh tu a ni bawk a. Atei chuan hlauhthawnna a nei lem lo. An hma chiah a kal Rema leh Sarah te chu inngaizawng an ni a, inngaizawng hi pathum lai an awm ve a, an tan chuan a nuam ngawt ang. Ral lehlam ami ten an lo khai chhuak nghal zel bawk a, harsatna an nei lem lo. Zothana te pawh hmanhmawh lem lo takin an hleuh ve tan ta. Atei kawngah a kuah a, Atei pawn a ban bulah a lo vuan ve vei tat a. Ngawi rengin an hleuh phei ta a, Umm, tui vawt an dai kai thei ta. Hmeichher erawh an vawm kai tawh avangin an chhi leh nghal a, kalzai an rel leh ta. Awiah, a va na e! Dami chu a rak thawt a. An hual nghal ṭaih, a tlu sawp niaih a, lungkhawk rawk deuh deuh a ni bawk nen an han kai tho a, David-a chuan hmuh a nei ta tlat. Hmanhmawh zetin Dami tlukna bula lunglian zet chu a nam sawk sawk a, a che eih eih duh chauh. A thianten an rawn pui vat a, chhei le lungpui an han lum sawn chuan a mak a mak a tam rangka chak tlang lian pui pui a lo awm nia. An kuk ta rai rai a, an va hlim em, suangtuahna an ngah sawt. A nawmna lai tak chu an han dap kual leh ta a. Duam hian chin lem a nei lo ve bawk a ni. Bangah chuan milem a inker nual bawk a. Sir, hei rawn en ve teh, Zothana a ni. An kal hnai hlawm a, milem inker bul maiah chuan lung mak deuh sen vur mai hi a rawn dawk bik a. Khawih chuan a lum vut vut mai. Sangte chuan a han nem rawk a, a ri rawk mai. An e dual a. An tawlh hnung rawk rawk mai. Lung bang chu a tawlh ruai ruai a, kuang ni awm tak hi a lo intung ur mai. A huaisen fal chuan an pan hnai a, kuang zawng a ni ngei mai. An zawn chhuak a, hawn chu an ngam lo deuh nge an inmelh hrek hrek a. Sir, ka hawng dawn em? Zothanan a ti a. Hawng ang hmiang, a lo ti ve mai a. A kalhna chu an han vaw chhe phawt a, kuang thing chu a tha awm kher mai. A rei tawh hmel nen chu chen chen a lo la tha chu an han hawng ta, ruhro a lo mu than a, an hmuh fo tawh mah ni se kuang chhunga zalh a nih zar vang nge a rap awm riau aniang. Hmeichhe ho phei chuan an hnaih duh der lo. A lu bula lehkha zial chu la in Sarhruaia chuan a chhiar ta a, English a a inzia vangin hriatthiam loh tur a awm lem lo. Buddhist puithiam a ni a, heng rangkachak te hi an sakhuana thila an inhlan chhawn zel a ni awm e. Lak a nih chuan a latu chungah an chhia a thleng dawn bawk. Lehkha zial chu an han chhiar ve sap sap a, an thi ta hru mai. Engpawh ni se duh kan thlan a ngai, sakhuana hi ka zah a, kei chuan mahse inthuthlukna apiang ka pawm ang, Sahruaia chuan a ti a. Sir, keinin la lo mah ila midang hi an kal hunah an la ve mai lawng maw? Sama chuan a lo ti ve a. Dik tak chuan an ui tlang a ni. Pakhat theuh pawn insem se, dinchhuahpui tham khawpa lian a ni tlat a ni. An han sawi ta mam mam a, mawhphurtu ber nih an hreh ru thum tho bawk si. Mahse, kalsan ngawt an ui bawk si. Sahruaia tak pawh hian a ui ve tho mai. Chutia an rik mam mam lai chuan boruak chu a rawn lum huam huam ta mai, a uap ta churh mai. Tawrh theih loh khawpin an awmna chu a rawn rim chhe ta bawk. An inmelh hrek hrek ta mai. Thawk pawh a harsa tan ta. Ti lui lo ngam mai ang u, tiin Sar chuan thu tawp a siam ta a. A rang a rangin an awmna chu kalsan an tum ta a ni. Puk luh chhuah chak a za an awm ta meuh lo. Thawk a harsa telh telh bawk si. An lo kal tawhna lamah an let leh ta a, an hmanhmawh tlang kher mai. Mak an ti a, an hlau bawk. An hriat loh kara boruak rawn danglam ta thut chu an ngaihtuahna Kawm chung chuan chak zetin an kal ta hlawk hlawk a, an kal chak bawk aniang, tui vawt hmun an thleng leh ta hlawl mai. An han thu chawl phawt a, boruak pawh zia chho ta bawk nen, an hah lutuk chu an thaw hlawi hlawi mai. An kal dan ang chiah khan tui chu an hleuh leh ta a, Sarai ten li lai tak an thlen lai tak chuan Saphai lian zet hi a rawn invawrh chhuak luau mai. An rak ta teng tung mai. Sarah chuan a balance a hlauhin tuiah a tla ta. Rem a hlau lutuk lah a invai vak vak bawk si. Zothana chu a zuang thlap vat a, Saphai lah a che tual tual a. Rema chu dawlh ngei tum ni awm takin a melh run leh nghal. Mizo nih nawmna pakhat, thian chhan thih ngam chu a takin a rawn lang ta. Mipa ho chu tuiah chuan zuang thlain thenkhatin rema an pawt a, thenkhat sarah char turin an li luh ve nghal. Zothana khan sarah chu a zuk man hman a, a rawn hleuh chhuah puiin a thianten an rawn pui ve ta vat a. Saphai ven ngai bawk, tui tla chhar ngai bawk. Puk chhung a lian em em si lo, thil mang an thlak tak chu a ni ngei mai. Saphai chu li sir ding lam lung bangah a ding ur mai a, a rap awm tak zet. Mahse, tina duhin dawlh duh tak tak ni se, a dawlh hman daih. Chutia rawn rik rap ve hrim hrim chu a tum ni berin an hre ta a. Zothana pawh a let a, a tei hruai ngai tlat si a. Atei pawh a hlauhthawn hmel ve khawp mai. Saphai chu a melh ngawt ngawt ringawt mai a ni. Hes! Hma lam en rawh, melh reng suh, i hria em? Ka thusawi chu Zothana chuan a ti sup a. Zothana chu a melh ta khuau a, a pangai miah lo tih a hre thei a. A lo ai kaih hman a ni ngei ang. Tui chu a hleuhpui ta tho va. Sama leh Zara ten an rawn pui ta vat bawk a, harsatna awm lovin an inthlen leh thei ta hram e. Saphai erawh a la awm reng. Thah kher tulin an hre lo bawk a, kalsan mai an tum a ni. Sarah pawh a harh ta deuh a, an kal tan leh ta. Tumah chu an za tawh lo, an tawng hek lo. An chau a, an hlauthawng bawk. Hmeichhe ho phei chu an hawi hrek hrek reng mai. A hmaa kal a tei kal mawp mawp chu a melh zauh zauh a, a la pangai zan lo tih a hria. Tlemin a khawngaih ve. Biaka tawng thlamuan erawh a tum lem lo. Darli Rita an kal rei ta kher mai. An chhuak ve tep ang chu. An meichher a mit tan a, kal a sawt mawh ta hle lehnghal. Sir, ka kal thei tawh lo. Riak mai ang u, Dini chuan a ti ta thlawt a. A thu hnawk mai. An han kil laih a, Zara leh Puia ten an kar cheh ta a. Sava chiar nak nak an hre thei ta, an hlim sawt. Puk pawn an hnaih tawh tih an hria. A eng tial tial a, a tawp tawpah puk ko tlang an thleng ta hlawl mai. Hnim chungah te chuan an tlu hnawk hlawm a, an thaw hlawi hlawi mai. An chau tak zet a ni. Chutia an mut hahdam lai tak chuan. Tumah che tawh suh u, Mizo tawng pai deuh hlekin a rawn ti ta. An hawi chhuah meuh chuan kawr pawl da zet ha mi 20 vel turin silai nen an lo hual vek tawh. An hamhaih vek, che chang tur pawn an chhaw huih mai. An chunga thil thleng teh thut chu an mumang a nih ringin harh chhuah mai an inbeisei a ni ngei ang. An ngawi thap a, hlauhna chang pawh an hre lo a nih hmel. Engvanga hetia min ti ngawt nge in nih? Sahruaia chuan a ti a. Kan sakhawpui thiamte pukah lutin rohlu in hai chhuak a, kuang la thlain thuziak in chhiar bawk. Mahse, kan la chuang hleinem. Pawiin khawih tho alawm. Midang keimahni aia lut hmasa pawh an awm. Engtin mah in ti ve hleinem. Sahruai chuan an ti leh hram a. Anni chuan engmah an khawih lo va. Tui hriam an hleuh kai hek lo. Tui vawt zet kha tui hriam a lo nih dawn chu. Anih chuan engtia min tih nge in tum a? Chu chu kan hotute buaipui tur a ni. Mizoram sorkar beng a thlen hma pauh leh in zalen hma a ni mai. Awle, tho ula, kan camp ah kan kal a ngai. Tuman thawm bengchheng insiam tur a ni lova, luhlul fal in awm chuan in nunna kha a tawp nghal ang, a ti ṭeng chhuai a. Pawisak chu an neih hmel vak loh. Chakma an ni tih chu chiang takin an hria. Santhi Bahini an ni mai ang em? Mahse, Mizoram sorkar nen an inrem hle si a. He puk avang ringawt hi chuan an man hauh lovang. Engemaw ril tak inphum ru zawng a awm chek ang. An puan in leh mutbu te chu an kal lam ang bawk khan an pu bawr leh ta luk luk a, tlan chhe eng ang mah se an bungraw ken chu a rih tham deuh avangin an thlen hlat a rinawm lem loh. Bakah thlamuan rukna an nei ru deuh. Sorkar beng a thlen chuan inremna eng emaw neiin an zalen theih mai an inring a ni ngei ang. Tin, an la hamhaih deuh bawk a, an hawi aa hui a ni ber a. Puk chhung a vuah teh lul nen an thlanin a bual huh leh hnep tawh a, kawng chu a rual rem lo nasa mai si. An hnu rawn chhui duh tan pawh chhui harsa khawpin a chhengchhia a ni. Khua a thim chhulh tawh a, an ril a ṭam ta hle mai. An pai deuh chawn chawn tawh a, Atei ṭhiannu Seni chu a chau tawng khawng ngang tawh aniang, a ṭhu ta hnawk mai. Ka ril a ṭam, a ti tham chhal a. Atei chuan a buaipui vat. Hei, muangchang hman kan ni lo. Tho vat rawh. Mizo tawng pai lutuk lo hian amah hnaih bertu chuan a rawn ti vin hluk hluk a. I hmuh ve reng hi, a ṭam chhawl a nih hi, ei tur min pe rawh u. Kan thi mai anga sin, kan ril a ṭam. Atei awfiak ṭhak lam chu an hawi haw hlawm a. Camp kan thleng ṭep. A bungraw ah kha chhawk rawh u, an hotupa ve deuh khan nem deuh zawkin a rawn ti ta a. Ruaka a han kal takah chuan a ziah ta deuh a. Eng a awm tha bawk si lo nen hmeichhe ho chu an tap deuh pur tawh a. An kal hma khan an mobile phone an khawm sak vek a, relhrukna hmanrua awm thei zawng zawng an dap chhuak vek bawk. Silai nen ven reng an ni bawk a, tlanchhuah tum hmel an awm lem lo. Nula tlangval puitling tak tak an la ni lem lo bawk a, an huaisen tawk lo pawh a ni mahna. Camp chu an thleng ve ta nge nge a, di in lian lo tak panga awm vel tur hi a lo ding ve far a, chung in piah a in lian ve deuh hlekah chuan khalh lutin buhpawl an lo chhung khawm chungah chuan an thut tir ta thap a. Ei rawh u! Tia an rawn dah chu chaw tlem te dal a chawm a ni mai. Changel hna an rawn dah a, mahse rilṭam tawng khawng tawh an ni bawk a, an hap zo rang kher mai. Tlem chuan an awm a nuam ta deuh. Tui in tur tui umin an rawn laksak bawk a, an chauh zualpui pawh a kiam duak mai. An kut leh ke te chu an rawn phuar ta mawlh mawlh a, lo dan tumna pawh an nei lem lo. An che chang hlei thei lo a ni ber. An chauh luatah kut leh ke phuar chung chuan an muhil ta bawrh bawrh a, an inkhan nulh hlawm a, tumah an insawisel lem bik lo. Sava an rawn chiar nak nak a, ni a rawn chhuak a, boruak pawh a lum uap leh ta churh mai. An awmna lai chu Mizoram chhung a nih an ring tawh lo. Vengtu pahnih lo lut te hnenah chuan, Kan rim chhe em a, inbual kan duh a ni. Heti ringawt chuan a hreawm em mai. Inbual kan duh a tei chuan a lo ti leh pek a, a dik ang, khawpui nula no bal ngai lo tan chuan a hreawm thawkhat viau ang, puk chhung boruak rim chhe zet kha a la cham bang tlat si a. An vanei siamin inbual chu an phalsak ta hlauh mai, mahse Panga te tein an kal ang. An thlang maia luite chu an pan thla ta tham tham a. Vengtu pathumin silai nen an zui bawk. Vengtuten an thlir reng si, an inphelh ruak ngam meuh si lo. Kawr chhanah chuan tih loh aiah tiin an inbual a ni ber. An sahbawn ken a lo la awm hlauh zawk a, an rimchhe zualpui zawng a reh chek ang chu. Mipa lam an han inbual ve a, anni zawng ruakin an ti ta mai, a zia phian ang. Puia leh Johnny te chu an phun sur sur a, vengtute melh pah reng chung chuan an tawlh zeuh zeuh a, lui hnar lam chu an melh chho zauh zauh bawk a, vawi leh khatah an tlan ta thut mai. Lui hnar lama chak mangkhena an tlan chu an rawn hmu hman, an rak tuar tuar a, an awm zui ve nghal. Thil chu a buai ta nuai mai. Rei vak lovah silai vawi hnih a puak ta thuai thuai a, engkim chu a reh ta tlawk tlawk mai le. Puia leh Johnny te ruang pu chungin vengtute chu an rawn chhuk thla ta a, an thiante ruang thisen nena inchiah piah an han hmuh meuh chuan an chunga thil thleng chu a na ran lo tih an hrethiam ta a ni ngei ang. Hmeichhe ho chu an tap ta nghal fap fap a, an inngaina tlang tawh a, a hreawm viau ang. Tu pawh tlan chhuah tum in awm leh vaih chuan in thiante chan ang hi in chan tur ve tho a ni, ruang hi va paih rawh u ti nghal zatin an hotupa chu a au tial ruan a. Ka pu, khawngaihin ruang hi kan lo phum ang e, paih ngawt ai chuan Zothana a ni. An thiante ruang chu phum phalsak an ni ta a, thuk lo tein lei an lai a, Sarhruaia a tawngtai a, ruang chu an phum ta. An ngaihtuahna a mang zauh a, sawi tur reng an hre lo. Tlanchhuah chu ngaihtuah ngam chi lah a ni hek lo. Nilengin an inkhung leh ta ngawt ngawt mai. Sorkarin a hre tawh ngei ang a, engtikah nge an chhungte nen an inhmuh leh theih tak ang? Zanriah tui lo deuh an rawn pe leh a, an ei lui hram hram. Kawl a rawn phe zuar zuar a, vanah khawpui a kal ruah ruah bawk. Chhum te chu a let but but a, ruah a sur dawn chiang. Reilo teah ruah mal chu a rawn tla ta fup fuap a, a sur tam telh telh a, a nawngkhawmna hmun pawh a rawn far tan ta. Din mai kha a nia, an kut leh ke phuar a ni tawh lem lo va, an theih ang angin an tawm hul hlawm a. Ruahpui vanawn sur lai takin Sarhruaia chu an rawn ko ta a, thu tam sawi hmain an khalh chhuak ta. Engtin nge sar kha in tih dawn? Zara chuan mang an hmel zetin vengtute chu a zawt a. Kan hotupa in a hmu duh a ni, an ti mai a. A tuamah an tawng ta lo. An ngaihtuahna ang kawm tih mai lo chu. Tlabung khawtlang erawh an buai ngang mai. Aurinna hmangin zirlai naupangte bo zawng turin hnatlang an ko a, driver te khan an va lam ngei a, mahse nghah chhuah a awm thei si lo. An la ngaih tha lo lutuk lem lo. Puk chu a thuk deuh vangin an rawn chhuak hman rih lo ah an ngai deuh a, bus ah riakin an lo nghak tawp mai a ni. A tuk chawhnu her thleng pawha an rawn lan tak si loh avangin an mang ang tan ta a, tumah an kawl tlang thei bawk si lo. Tlabungah kirin khawtlang hruaitute an pun ta ngawt mai a ni. Tichuan mi sawm bawr vel nen puk lam an pan a, khua lah a tlai chak si. Luh pawh lut lem lovin puk bul vel chu an dap ta ngawt a, mak deuhin eirawngbawlna bungbel vel let rum siin An mutbu vel chu a bo diak bawk si. Mutbu em em te chu pukah ken luh awm loh tak an ni si. An ni hi khawiah emaw kalna tur dang an nei zawk em maw ni le? Bungbel te chu ken awm tak a ni bawk si. An buai tlang kher mai. Chumi zan chuan an haw leh ta phawt a. Zanah ruah a sur nasa mai si. Khang ruah sur khan an hnu zawng zawng a rawn thup bo leh ta vek bawk si. A tukah tha tharin khawtlang huapin an zawng leh ta a, hetih lai mek hian rukbo an nih thu chu social media leh newspaper ah chhuah a rawn ni zui ta bawk a. Zoram a deng chhuak rang hle mai. Zirlai naupang leh zirtirtu mi 22 lai rukbo an nih chu sawi hlawh lo theih pawh a ni lo. Chakma hel an nih ring an tam ber a, sorkar erawh a la ngawi. Ruh ropuk leh a chheh vel ram chu an dap chhuak titih tawh. Hnuhma reng reng hmuh tur a awm lo va, khua a thim thet thet tawh tiin helho camp kha an va pawh ta hlawl mai. Fimkhur em emin an veh a, an hual a, mahse, chu camp chu zing khawvar tirin an rauhsan vek tih an hre lo mai zawk a ni. Chu camp-ah chuan zirlai naupangte mutbu bak engmah hmuh tur a awm lo. Rukbo leh hruaibo an nih a chiang tawh a, zawn hmuh mai theih pawh an inbeisei. Sir, ka fanu a tel ve tih i hria em? Tunah hian a zawng tur i tir lo a nih chuan enge ka tih ang tih ka hre lo. Minister Pu Vanlalthanga chuan thinrim zetin CM chu a bia a, a khur hlawk hlawk mai. Inbeng dai hram hram rawh khai, emergency meeting ka koh tawh a, thil chu a fel mai ang, CM chuan a lo ti dam dup a. I hriat tirh khan engvangin nge i koh vat tawh loh zawk? He thil serious zia hi kan hria a ni lawm ni? CM mah ni se a zah buai duh tawh bik lo. A dik, an bo tukah khan CM hi hrilh hriat a ni tawh. Mahse, a lo la ngawihpui a, chu tak chu a hrethiam lo a ni. Hetia thuthang leh zeldin thu a rawn darh tak hnuah chauh Chet lak a tum chu a ngaithiam thei thlawt lo a ni. An meeting atanga darkar khatah zirlaite zawng turin sipai tir chhuah an ni ta a ni. An zawng hmu em ang chu. Mizorama la thleng ngai reng reng lo avang chuan mitin te ngaihven a ni a, titi dang a leng mawlh lo. Chakma lo ngaia social media lama tuan ta lah an kuh ten tun a. Opposition lamin sorkar beihna hmanrua tan an lo hmang bawk. Hetih mek lai hian Zothana te erawh an sar hruai a tel lovin an hruai kual ta zel a, an sar kha an that ta nge an hmu tawh lo. Chu chuan a ti thlabar zual a, sorkarin a zawn chhuah hun an nghak tawp mai a ni. An hruai kualna lah chu chhinchhiah harsa khawpin a khawk rawk a, an pilin an pem pheng phung tawh. An camp pahnihna ah riak lovin zanriah an ei a, a zan a zanin camp dang an panpui leh nghal. Thimtham hnuaia ramhnuai khawk rawk lutuka kal chu khawpui tha lai tan phei chuan a khirh khan lua deuh a ni. Mipa pawh an inti pah thei meuh lo. Hmeichhe ho phei chu an nghik faih faih reng mai. An kempui ber an thlen chuan khua var ti tih tawh an chauh dan chu na men lo tak a ni. In pakhatah an khungkhawm leh a, an mu nghal thlawrh hlawm. Tumah an che chang peih lo. An bo atangin ninga a liam ta, chanchin thar a awm thei meuh lo. Sipai tam tawk tak khawthlang panin an inzui kawi nguah nguah a, thenkhat zawlnei nia inchhal ten indona hmahruai tiin thu an lo cheh ve reng bawk a, awih tawk awmin buaina pumpelh dan kawng lo dap tawk an awm chho reng bawk a, Zoram chu a buai ru ta viau mai. Fugitive Episode 3 Ziaktu Tony Daralte a hmangaih i. Sipai tam tawk tak khawthlang panin an inzui kawi nguah nguah a, thenkhat zawlnei nia inchhal ten indona hmahruai tiin thu an lo cheh ve reng bawk a, awih tawk awmin buaina pumpelh dan kawng lo dap tawk an awm chho reng bawk a, Zoram chu buai ru ta viau mai. Nang hi lo kal teh, kan hotupa in a hmu duh che, Julie i. Zothana ngaizawng ve tu kha an rawn pawt tho lawp a, hmeichhe zingah chuan a hmel tha ber a, a pian a dik ber bawk. Ka duh lo, khawngaihin min thlah ru, ka duh lo, tiin a tap tuau a. Silai a tin reng an nih avangin tuman an chhan ngam si lo. Ka pu, a duh lo chung chu ti lui lo ula, sorkar lamin thu an rawn nei tep tawng, Zothana insum thei ngang lo. Engmah lo sawi suh, tih pahin silai kawmin a chalah an chhu nghek a, Julie chu an kalpui ta. Zothana chu a tlu hnawk a, a bek chu a rawn thi nghal puat bawk. A beng chu a kiu vawng vawng hial. A na khawp ang le. Rang takin hmeichhe ho chuan an rawn buaipui a, Atei chuan a puan bah chu pawt thlerin a rawn tuam sak nghal var a, mak a lo ti deuh. Mitmeng nel awm teh chiam lovin Ka ba ka rulhna a nih kha, a lo ti sap a. Zothana erawh a ngawi reng. Julie mang ang au rawl chu hriat loh duh teh mahse an hre lo thei si lo. Ka duh lo, min pui ru. Nu, pa, ka duh lo. Min khawih suh, min thlah rawh ramhuai pa, a ti tuar tuar a. Pawngsual a tawk tih chu hai rual a ni lo. Mipa ho chu awm hmunah an inseh ruh ngawt ngawt mai. Silai pakhat tal zawng nei ve se chuan chet an la ngam ve mahna. Vengtu panga. Silaia tin reng ten an hual miau si a, nunna hi chu a hlu si. Chet hlek pawn an rawn hnaih nghal zel si a, an tan an Mizopui hmeichhe mang ang chu chhan ngaihna a awm ta lo. Julie chu an rawn dah let tawh lo va, zan khuain an pawng sual ni mahna. Ate, i pa pawh minister a nia, an va che har em em ve mawle, Sama chuan a ti bai bai a. An che em em ang, min la zawng hmu lo mai chauh aniang, zawi sapin a lo ti a. Tawng an phal thin bawk si lo, an nun chu hahthlak tan ngei mai. Mizoram sipaite pawn camp pakhat kha an rawn thleng mek a, zawn hmuh mai an inring khawp mai. Mahse, sipai an rawn intir tih helhovin an hriat chuan nun rawng takin chet an la leh ta. In sipaite hi in ko kir lo a nih chuan nunna kan ren lo vang tih pah a Dawnga leh Sawma an kap thal tawp chu awngkar atangin an lo thlir thap a. An hmui an hup tlawk tlawk ringawt. Mami phei chu a thi dang ti tih hial a ni. Chu video chuan CM hnen a thleng rang kher mai. An han inko khawm leh chuk chuk a, rorel dan tur pawh a vang ta hle mai. Inrem kan duh e, han ti ngawt dawn se, an thil ngiat chu a rapthlak mah mah a ni. Mipuiah puanzar a la ni lo a, puanzar ni ta se, ngaihdan a inang lo khawp ang. Chung hel ho chu Shanti Bahini lak atanga hel ve leh chhawng an ni. Tunge an hruaitu nia? Tuin nge an mawngah a lo hiat? Tuman an hre lo. Chakma Minister Sankar Chakma pawh rilru buai hmel takin a vei nghut nghut mai. Engmah a hriatpui lo a ni maithei. Ramri chungchanga buaina zawng zawng an ching fel tawh a, chutah buaina khirh zetin a rawn nang leh ta si. He thil hi a na mai dawn tlat lo a ang. Hei hi hre vek rawh u. Mizoramah thuneihna kan lek kawh theih hma loh chuan kan kut ata hi in chhuak dawn lo tih hi a hmel hlauhawm zet chu rap zetin an lo thlir thap a. Chu chu a thlen loh hram ka beisei. Zothana chuan ama hriat tawk lekin a lo ti a. Mizo in nih ve ai chuan ka nunna ka hlan phal e, a rilru dik tak a ni. Mahse, sawi chhuah chi a ni lo tih a hria. Tunah chuan tlan chhuah dan kawng an dap a ngai ta tih a hai lo. Anmahni an inhai chhuah loh chuan buaina hi a ril telh telh ang a, hawng leh tur an awm dawn lo tih a hai lo. An sar a awm tawh lo va, mahse, a tam zawk mipa an la ni. Pathian an nei bawk. Kawng chu a awm ngei ang. An thiante ruang chu phum a dil leh a, phalsak an ni ta lo. Khawiah nge an theh thang an hre lo. Mi panga an hloh ta. An ngainat te vek. Tunah chuan mipa pakua leh hmeichhia pariat an ni ta. Julie an rawn dah kir a, a chau tih a lang reng mai. A melh ngai a melh ngawih ngawih ringawt. Hmeichhe ho chuan an mittui an hru fap fap a, engtikah emaw chuan an hun a la thleng ve ngei awm si a. Zanri nei lai chuan a thiante chu engemaw hrilh a duh. Vengtute chuan an hual reng si, an inthiar lai pawn vengtu pahnih talin an zui zel si a, kawng chu a vang a ni. Mahse, a beidawng lo vang. Mizoram sipaite pawh sawrkarin kokirin Tlabungah awmhmun an la khuar a, nunna hlut zia hriain engtin emaw inremna siam dan an ngaihtuah ve reng a ni. Mipui engmah hre ve lem lo te chuan an dem a, nasa taka sawisel an hlawh. Chakma laka tlawm ta angah an ngai a ni ber. A nihna chen pawh a awm deuh. Mahse, khang nunna hlu tak te kha an siam a ni lo va, an chhungten an hmangaih ngawih ngawih lai an ni. Duhthlan tur a vang bawk a ni e. Ruah a rawn tla phuar phuar a, chu tak chu Zothana chuan remchanga hman a duh a ni. Vengtute inthlah dah hun lai a ni tih a hre bawk a, an phuarna chu a han sawi a, a nghet kher mai. Ruah chu baw hawk hawk a, Lalpa a aia tam aw a ti rilru mawlh mawlh. A bula mu a thianpa Sangtea chu A kheuh zauh zauh a, anni pawh a rawn harh. Anmahni vengtu pahnihte chuan zu an in a, mei an chhem ve kha a ni a, a rem deuh tawh vangin a thim ang reng. Mei saw kan chhawm ang e, a ti ni ngei tur a ni. Pai deuh chha chha chungin mei chu a va chhawm ta a, a rawn eng leh ta deuh. Sangtea beng bulah i theih tawpin insang mar la, ka kut phuarna hi phelh han tum teh, a ti sa sa a. Hnung kher an nih tlat avangin anmahni mai chuan phelh theih rual a ni si lo. An saisirna lamah an taksa te chu a na thum tawh a. Tun ni khat kal ta atang khan an khirh zual a, an phuar tha leh vek kha a ni a, phuar loin an mu ve reng tawh kha a ni a. Sangte pawh chuan hrethiam vatin a insiam rem a, Zothana kut phuarna chu a seh chat chat a, Nangruia phuar a ni na a, a nghet fu mai. Thawm neih ngam rual a ni bawk si lo. Vaneihthlak takin ruah sur riin thawm ring zual tur a khuh bo hlauh zawk a, darkar chanve dawn a seh chat chat hnu chuan a phelh thei ta hram a. Sangte hah lutuk taksa kham bawk si chu a thaw hlawi hlawi a, Zothana chuan rang takin Sangtea kut phuarna chu a phelh ve nghal a, zu an ruih tawh avangin an rawn ngaihsak vak lo va, an ngaih a tha ve pawh a ni ang. Tlanchhuah tum awm hmel an hmu tawh ngai si lo va. Bakah ruahpui vanawn sur kara tlanchhuah an ring lo teh chek a niang chu. Anmahni tawngin an tawng leh bual bual a, an nui leh huk huk thul. Zothana te pawh chu an vannei siamin an hmeichhia te chu an hotupa thinrim a leiah tumah an rawn la chhuak lo hlauh. La chhuak ngat se an buai zualna tur a ni dawn si a. Zawi zawiin an bula mite kut phuarna theuh chu an phelh sak ta hlawm a. Inhrethiam tawn takin tuman thawm an siam lo. Mahse, engtin nge chet an lak zel dawn tih chu Zothana kutah a awm. Atei hman tangkai a ngai dawnin a hria a, a chhan chu hmeichhe zingah a huaisen ber tlat a ni. Mahse, Atei nen an inkarah mi pahnih an mu tlat. A bula mu chu a hrilh ru a, an inhrilh chhawng ta zel a. Minute nga vel an nghah hnuah. Pute u, kan zun a chhuak lutuk. Ka cheh tak ngial dawn, khawngaih takin min zun tir ru, Atei chuan a rawn ti ta a. Vengtute tawng lai a tawp chawt, meichher a va chhi a. An kut chu hnung lamah dahin an saisir thap a, an thaw dep dep ringawt. Tun ang hunah te tikhan zung mai rawh, pakhat chuan a ti pawr huar a. A nih loh tal pawn ka kekawr hi min phelh sak la ka zum mai ang. Siai suk chungin a rawn pan a, a thianpa in meichher a keng. A tei kekawr phelh tuma a rawn kun chiah chu a kapahna theih tawpin a pe ta thuai a. Meichher keng a ham haih lai takin Zothana a inperh tho at a, a han bawh nghal rawp. Midang pawh an rawn che nghal. Sangte leh Tluanga ten silai an chuh nghal rap. An tin ta vang mai le. Thawm nei deuh mah se ruah sur rin a la chhan him ta zel a, an thiante nunna laksak tute zinga mi ni mah se an nunna han laksak em chu an hreh tlang a nia nge. An hmui tuam sakin an phuar hlawm a, an bungraw tlem la neih ang ang te siam felin silai pahnih keng chung chuan Hmanhmawh zetin ruah sur karah chuan an tanin chu an chhuahsan ta. An chet lak hun hi zing lam dar hnih vel a ni a, zing dar ruk velah chuan ramhnuai ngawpui karah an awm ta. Thim zingah leh ruah sur karah chuan kal harsa ngang mai. Lum tawk te pawh an awm. Mahse, kha tan in a kir leh duh tawh lo vek an ni bawk a. An tum ruh tlang kher mai. An thawmhnaw te chu a berh lei luai a, an taksa hmun thenkhatah pem leh hliam an nei fur bawk. Mahse, an pawisa lo. An hma lam panin an kal ta ngawt ngawt kha a nia. Khawnge an awm tih hre lo mahse, helho lak atanga an tal chhuak thei chu an lawm tawh hrim hrim mai. An ril chu ṭam teh mah se umzuitu an nei ngei dawn tih an hriat avangin an hma lamah an kal char char phawt a. Zing dariat bawr velah lui lian ang reng tak an thleng ta hlawl mai. Rawh-in nan huh hnep mah se vawt hre chang lek lovin tuiah chuan an inchiah ta sap sap a. An bal tlang tawh bawk a, zah lah an sawi thei hek lo. Chutia a tuia an inchiah far lai chuan thawm danglam tak an hre ta a. Ramsa ngur thawm niin an hria. An hawi chhuah meuh chuan an chhak lawk a, lungpui tohlawt lian fahran maiah chuan savawm lian zet pahnih an lo ding luau mai nia. Rang taka insaseng nghalin savawm melh reng pah chuan an thawmhnaw chu an ha sap sap a, tumah chi ai lo turin Zothana chuan a fuih pah reng bawk a. Savawm pakhat zawk chu ngik hruih chungin a rawn kal thla ta mai le. Silai kha vatin Zothana chuan a ti sup a, Tluanga chuan rawn theh phei pahin amah pawh chuan silai pakhat zawk chu pu veiin savawm chu an lo hmachhawn dawn ta. Vau kamah sawn phei vek rawh u, thuai Zothana a ti zo chiah tiin savawm pakhat zawk pawh chu a rawn chhuk ve nul nul a, thawm chhuah ngam si lovin an thiante chuan vau kam chu an pan vat vat hlawm a. Vanduai thlak takin Siamtei chuan lung a rap pial ta hlauh mai. A tlu ta thlawrh a, chutia tluk buai lai tak chuan savawm pakhat zawk chuan a va bawh ta rawk mai le. Silai a puak thuai, a hawk dut duh chauh. Savawmin mihring a zah loh zia chu kan hre awm e. Leh pawh tih hmain Siamtei hmai chu a ham thler ta kawk mai le. Siamtei rak ri pawh a chuai rawih a, silai nena tlan pheiin savawm lu ah chuan a va lap ta nghek a. Tluanga pawn savawm pakhat zawk chu a lo kap ve mial mial bawk. Siamtei bialpa Rina chuan a bialnuna tuar chhan turin savawm chu a rawn bawh thuak a, an buai ta nuaih mai. Hnai set sawtah Zothana chuan savawm chu a tin a. A rin a chelh ngai bawk. Mahse, an thian dangte chu an rawn thleng thla ve thuai a, an sual rawn a ni ber mai. Savawm pakhat zawk erawh tluanga kahna kha a dinpui zo ta lo nge a let ngut a, thi erawh a la thi em lo. Savawm hliam tuar chak zet chuan hliam a mual mual zawng a nei nual awm e. Mahse, a ruala an han beih takah chuan a zal ve ta hram a. An han inbeng kang hlawm a, Siamtei kaihthawh tuma rin a va kun chu a rak thawt. Nunna nei tawh lo tih hriat taka a bialnu hmai vun thler vek chu rap awm teh mah se a kuah ta ngawih ngawih a. Khatia Siamtei a tluk lai khan hmanrua tur zawngin vau kam fai laiah Rina hi a lo vei vel mek a. A tuamah inngaihsak hman ni bik hek lo. Savawm lah a tuan a lo tha hrep bawk si. Nunna pakhat an chan leh ta. Siamtei ruang chu a rap awm viau na a, tumah hlau leh ṭiawmin an awm duh lo. Sarah chuan a puan bah pante chu va la in a hmai chu a va khuh a, an ṭap tliar tliar hlawm mai. Engvangin nge helho kut aṭang khan kan tlan chhuah kher? Khatah khan awm ila. Siamtei hi a la dam ang. Engvangin nge nunna hlauh belh tura kan tlan chhuah? Sehchilh nawk nawk chungin Rina chuan a rawn ti ta piap piap a. Zothana leh Tluanga bik chu a melh bawk. Silai kha engvanga hmet puak vat lo nge i nih? Zothansang, ka bialnu nunna hi a hlu sin. Nangmah vang a nih hi. Nangmah vang a ti leh ta tuar tuar a. A dik, engvang nge sorkar lamin min zawn chhuah hun kan nghah mai loh? Atei aw fiak chuan a rawn ti ve leh. Rina, ka hrethiam che lawm. Ni e, Siamtei thi hi pawi ka ti tak zet tih bak Zothana chuan a sawi thei lo. A nih chuan kir leh ang u. Ti hi chuan nunna kan hlauh belh zel ang. Ka pa ten min rawn zawng hmu em em ang, a tei bawk a ni. Rina erawh a bialnu ruang bulah a thu hnawk a, a indawm kun ngawih ngawih mai. Ngawi tawh rawh u, Zothan hi mawhpuh hlek suh u. Amah vanga tuna nungdam a la awm kan nih hi engmah thil thleng in hre lo, Tluanga chuan a rawn ti tuar a, a thinrim hmel hle nghe nghe. Amah vangin Siamtei a thi, a tei aw chu a chang kher mai. Tumah midang an tawng ve lo. Ate, nang kher phei hi chuan mawh puh suh. Nang phei hi chuan a tih mek laiin Zothanan a rawn mitmei vat. Mahse, mifing ta ngang chu Atei chuan a lo man thiam nghal vek. Enge kei chu, sawi rawh. Keimah vanga ruk bo kan nih tih sawi i tum em ni? A ti nghal et et a, cho zetin a rawn din hnaih bawk a. Ni lo e, Zothana phei chuan i nunna a chhan tawh a tih sawi ka tumna a nih kha, Tluanga chuan lo ti tha ve mai a. A nih chuan let ang u, min rawn zawn chhuah hun nghak ang u, a rei tawh lo vang, Atei chuan a ti a. Midang chu a melh kual pah bawk a. Awle, sawi kan tum tho a, tun hi sawina hun tha tak a ni pawh a nia nge. Nizana zanriah kan ei laia Zothana nen kan zuk inthiar khan thil mak tak kan hmu a ni. Kan inthiarna atanga kan rawn chhoh khan an hotupa awmna inah khan Sarhruaia leh midang pakhat kan la hmuh ngai loh kan hmu a, a tirah chuan kan lawm ru viau a. A la thih loh vang te chuan beiseina kan neih phah a, mahse, an hotupain a nih chuan kan that phiar anga ni mai lawm, naktuk atangin pakhat te tein kan that ang a tih ri avang chuan kan ding chawt a, ngaihthlak zel chakna in kan khat a. Chhuan lam avang si, Zothana hian fing takin a pum a tina der ta ringawt a, leiah chuan a tlu a, a vial ta ngawlh ngawlh a. Zothana an buaipui vel chhung chuan an thusawi tlem tlem chu ka lo hre thei ta a ni. Sarhruaia'n, Eng pawh ni se in thil tum a hlawhtling lo a nih pawhin ka chanpual kha ka hmu ngei tur a ni, a tih ri leh Mizoram sawrkar chuan sipai a ko kir a, mahse, inremna kan duh angin min siampui a tum chuang lo bawk a, heng zirlaite hian tangkaina an nei tawh lo. Kan nawr nat a ngai dawn tih a lang reng a. Ni khatah nunna pakhat zelin kan nawr ang, sawm an thih chuan sawrkar a ngawi reng thei hauh lo vang, an tih ri chu kan hre thei ta a ni. Sarhruaia chuan min rawn hmuh kan hlau em avangin Zothana pumna pawh a reh chawp chilh nghal a, tikhan kan dinhmun kan hriat takah chuan kawng dang kan nei ta lo a ni. Kan tlan chhuak lo a nih chuan kan thi vek dawn, chuvanga hetia tlan chhuak hi kan ni. Tluanga chuan a ti dap dap mai. An siar kha a ni bawk a, tawngkam a thiam bakah a intimi tak thiam bawk a, a thusawi chuan danglamna zawng a thlen chiang khawp mai. Chu chu in sawi thei lo em ni? A tirah te khan Rina chuan a la ti ṭal a. Sawina hun a la awm em ni? Zankhuain ruah sur karah thim zingah kan tlan a, tihian kan chawl ve chauh a nia, Tluanga aw chu a nel awm vak tawh bik loh. Kei chu ka la awih thei lo. Engtin nge sar chuan min phatsan theih? Sawrkar pawh chuan engati nge sipai a koh kir? Tap pur chungin Dami chuan a rawn ti ve a. Eng pawh ni se thiante u, kei chu chakma hel ho kuta thih ai chuan ram palai lenga thih ka thlang zawk. Ka kal zel dawn a, kir rin duh chuan kan dang lovang che u. Kei erawh ka kal zel dawn, Zothana chuan inring tawk takin a rawn ti ta a. Zui duh hmel an pu vek. Lei leihna hmanrua an nei si lo va, Siamtei ruang chu lungin an khuh a, hmawlin kraws an siam a, an zinga fel leh Pathian ṭih ber Hruaii chuan ṭawngṭaina tawi te a hmang a, an kalsan dawn ta. Rina erawh a ngawi tlat a, a na tih an hria, an khawngaih tak zet a ni. Sama leh Zothana chemte pai hmangin savawm sa chu an chan a, an ril chu ṭam viau mah se silai an kah pawh avang khan um zuitute an rawn thlen mai an hlau a. Savawm sa an duh ang tawk an hleh hnuin kal an siam tan ta a. Lui mawng lam chu an zawh thla zel a, tihian zawh ngat ngat ila lui lian zawk kan zuk pawh mai ka beisei. Chutah chuan min zawn chhuah theihna tur hmanrua te pawh kan hmu thei mai thei sin. Mihring tute emaw pawh tia a thiante hnem chungin Zothana chuan silai pu chungin hma a hruai a. Silai pakhat zawkah khan Muriat chiah a lo awm niin Tluanga khan savawm kah nan a hmang zo vek, thihpui loh chi pawh zuk ni lo chuan. Dar sawm bawr vel a nih a rinawm. An chau tlang tawh bawk a, lui leh lui infinna laiah chuan chawlin tukṭhuan an rel ta a. Buhfai an nei lo va, bungbel an nei hek lo. An lighter lah a alh thei lawk lo zui. Ruhin a nan huh hnep si a, a tawpah a alh ta hram. Mei an chhem a, an savawm sa chu an hem hmin ta a. Rilṭam tawngkhawng tawhna fam chuan Duh lo sawi theih tawh ni hek lo le. Hmeichhe ho pawh chuan an keih ve tawn tawn a. Thil tui lo uchuak a ni lem lo bawk a, ṭam a dawm viau mai. Rei vak lo an chawlh hnuin lui mawng lam bawk chu an zawh leh ta zel a. Ka fapa chu a la dam ang em le? An kal dawn zana ka mumang kha a ṭha lo reng a ni. Damin ka hmu leh ang em le? Pi Mawitei chuan mittui tla chungin a ti a. Zothana farnu leh a nau pawh an inhru ve fap fap mai. Pa ber erawh a ngawi ngul a, a hmelah chuan na a tuar ve hle tho tih a lang. Kan sawrkar hian a ngaihthah em lovang chu, Mama nu insum rawh, tawngtai tam a ngai a ni mai, a lo ti a. Tinge zawng tur ei kal mai loh, midang a thiante chhungte pawh hian zawn an duh ve vek ang, sawrkar ngaihchan kher a ngai em ni? Inrawn khawm ula zawng mai ta che u, an pa demna awka tel. Sawrkarin rem a ti tlat lo a tin a ni, a lo ti chuai raih a. Sawrkar chu an dem em em, dem awm tak pawh a ni ve reng a. A chhan puang zar si lova sipai an ko kir ngawt kha mi tam tak ngaihdan a ni lo khawp a. Mipui thinrim chu thunun hleih theih pawh a ni lo. Mahse, sawrkar hian dem awm lohna a nei ve tlat bawk si a ni. Helai kar hre ve lo te leh Hresi te boruak innawk vel hi a hahthlak ve khawp ang le. Pu Vanlalthanga pawh a mumal lo tawp mai. A vei sek a, a chal a dawm leh vung vung thin. Atei u te ho leh a nu chu an meng sen ram a, an farnu leh lai zawn an duat rawn chu engtin tak awm zel ang maw? Damin an hmu leh ang em? Pathian chauh lo chuan chu zawhna chu an chhang thei lovang. Sir, engkim hi puan zar mai chi a ni lo maw? Mipui thinrim hi kan dawl zo rengin ka ring lo. Home Minister chuan a ti chuar chuar a. Ni e, rilru a buai tak zet a ni. Puang zar ta ila mipui tam zawk hian indo an thlang ngei dawn. Sankhara lah in puang zar rih lo tur leh a chinfel tur thuin ngenna a rawn siam ve reng bawk si. Eng pawh ni se, Vawiin lamah chanchin kan ngaichang leh ang a, thil dik lo emaw nunna chan an awm leh chuan a nih nih ni turin sipai kan tir ang, a ti ta fak fak a. A mu tlem tih hriat takin a mit chu a sen ram a, a mit hnuai lam pawh a val kulh mai. Sarhruaia kha mak ka la ti reng, a tir phawt atang khan an lo plan vek a ni awm sia, Dami chuan a rawn ti thut a. An boruak uap churh pawh a kiam deuh. Nia, a fel teh reng nen, ka ngaihtuah hian ngaihbel tura a awm lai awm pawh ka hre miah lo, Zara chuan a rawn ti ve bawk a. Ngaihbel theih tur chuan puka kan awm laia rangka chak kan hmuh chhuah a, lak a hreh danah khan kei chu ka ringhlel ta deuh tlat. Thil rimchhia kha rawn awm mah se, pakhat theuh tal khan keng ila Kan chhuah theih tho ka ring asin, Sama chuan a rawn ti ve bauh a. An sawi zui nak nak lai chuan, Sst! Ngawi ru, Zothanan a rawn tih rual chuan an ngawi thap. An ding nghal chawt bawk a. Tawng thawm ni awm tak an hre ta. A rang a rangin vaukam hrui hmunah chuan an inzui lut ta dam dam a. Hrui hnawk kar atang chuan tawng thawm lo chhuahna lam chu an va bih a. Mi pahnih an rawn lang a, silai an pu ve ve. Kawr pawl erawh an ha lo. Chakma tawngin an tawng mawlh mawlh a, tuite chu inin an insil thlan dai a. Chutih lai tak chuan kawr pawl ha mi panga an rawn chhuk ta mai. An va innang ching teuh ther ther em. Chakma tawngin an inbe hlawm a, Thil an zawt a ni ngei ang. An lu an thing nut nut a, an tang tlan chhuak te an hmuh loh thu an hrilh a ni ngei ang. An bihrukna chu a him ta lo riau. Rawn hawi chho se an rawn hmu ngei ang tih tur a ni. Hrui zam hnawk zet chu duh aiin a la hnawk tawk lo a ni. An vannei siamin kawr pawl ha ho chuan lui mawng lam an pan ta dial a, an thaw huai mai. Mi pahnihte pawh an insil zawhah an lo kalna lam lui peng pakhatah chuan an inzui liam ve ta a. Lui mawng lam zawh zel chu a him ta lo phawt, Zothana chuan a ti sap a. Khua thim lek lek tawh a, riahbuk an sual a ngai dawn a ni. Khang mi panga te bakah khan midang an rawn chhuk leh mai thei tiin. Nichina mi pahnihte lo kalna luite peng kawrah chuan an inzui chho ta ngawt a. Kawr chu a chhengchhe ang reng em em a, an tlu an tlu mai. Hmeichhe ho hi an pachang reuh ngawt mai. Dama chhuah leh ngei an tum ruh ve hle tih a hriat. A tawp a tawpah kawr kam hmun zawl chinah buk ram tawh lam hi an thleng ta hlawl mai. An thaw huai hlawm a, chu buk chu a lian lo na a, engtin tin emaw an mut theih mai a rinawm. Zanriah tur pawh savawm sa an ei bang kha tlem a la awm a, an hem hmin leh a. An ṭam zualpui tih reh nan chang tam bik awm lovin an insem thlap a, an zia ta deuh e. Thla chu a eng deuh ruai a, mei pawh an chhem ngam lo. Ralkhatah chingpirnu a rawn hram dut dut a, la hre ngai lo an tam zawk avangin an phu dual mai. An phawk hru bawk. Zothana chuan a han hrilhfiah a, an thaw huai mai. Mut zai an rel dawn ta. A sir lam ve ve a, Zothana leh Tluanga an mu a, a lai lumah hmeichhe ho Rema leh Sarah bakah Mami leh Sama hi inngaizawng an ni a, Rina bialnu Siamtei erawh ramsa nun rawng kutah a thi ta si a, an ngaihtuahna kawm mawlh mawlh chungin an muhil ve ta hlawm a. Fugitive Episode 4 Ziaktu Tony Daralte a hmangaih i. Rina bialnu Siamtei erawh ramsa nun rawng kutah a thi ta si a, An ngaihtuahna kawm mawlh mawlh chungin an muhil ve ta hlawm a. Zothana chu rimthang hur chuan a ti harh hlawl mai. A han meng a, thla eng ruai karah chuan eng em em a hmu thei lo. Boruak chu a uap churh mai. A thu chhuak ta nge nge a. An thlang lawka kawrteah chuan amah hnung chhawn zawnga thu awmin a hmu ta tlat. A mit a nuai a, an en nawn leh pawn a thu tho. A thiante muhil chu a chhiar den den a, an kim thap si. A hlau hran lo na a, a thiante an rawn harh a hlo vangin thawm siam erawh a tum lo. Mutsan leh mai chi emaw ni dawn tih a ngaihtuah lai chuan thla ai ri ni ngei tur chu a rawn rak tuarh tuarh mai le. Min chhan ru, min pui ru, a ti vawn vawn a. A aw atang chuan Siamtei aw ngei a ni. An rawn tho phawk phawk a, an harh kim ta. Thla lah chu a ai uar telh telh mai si a, kawrtea thu reng pawh chu rawn ding chhuakin an lam a rawn pan ta chhat chhat mai le. Thla eng ruai hnuaiah chuan an thiannu Siamtei ngei mai kha a hmai thler vek chung chuan a rawn kal ta zel a, hmeichhe ho an rak, mipa ho chu an kuah chawn chawn a. Siamte, duh tawk rawh. I thiante hi min tih thla bar e tum em ni? A tawk tawh e. Zothana chu a ding chhuak a. Mipa luhlul tak a nihna chuan a dawi zepna a hliah khuh a ni mahna. A hlau mang tlat lo. Siamtei chu a ding chawt a, a thiante chu a mit lehlam la tha chuan a melh kual a. Rap awm takin a nui uar uar mai. Hei zet chu Mami leh Seni chuan nikhua an hre lo zui. Rina meuh pawn a rap tak zet a ni. A duh tawka a nuih hnu chuan thlang lam panin a chhuk ta chhat chhat a. Thla ai erawh a reh ta hmak. Siamtei a ni lo, Rina chuan a rawn ti hlawl a. Ni e, a ni lo. Siamtei taksa hmangin ramhuaiin min rawn rik rap a nih kha. Ani chu thlamuang takin a chawl tawh e, Zothana chuan a lo ti dam diai a. Zan a la rei hmel si a, an kal zelna tura muthilh tam chu a tha si. Mahse, tunge muhil ngam tawh ang le? Mipa pahnih chuan hmeichhe pakhat an lai ta ta zel a, an indaih bawk si lo. An vaiin hmeichhia pasarih leh mipa pakua chiah an ni si. Atei pawh Zothana leh Sangtea te inkarah a inthawlh than a, a meng kar thung. Buk a te si, an insi lo thei lo va, Zothana phei chu a sei sir ngat ngat a ni. Zing lam dar thum vel a nia nge, kut nem takin a rawn kuah a, a harh kawk. Mahse, Atei a lo ni. Dahsawn sak a tum lem lo. A ti harh dawn si a, inhal teh mahse Atei hian a tawp khawkah chuan a bel zel rauh a, tih ngaihna tak pawh a hre lem lo. A mitthlaah Jenny nui hmel tak a rawn lang chawp chilh nghal a, tleirawl duhawm zet, vun nalh zet mai kha a ni a. An phak tawk leh ngam tawkah chuan an inhmangaihna kha an lantir ve nasa thin a nih kha. Jenny chu an junior a ni a, mahse khawi kipah an inzui thin. An rilru thianghlima chance tam tak an nei mahse sex hman duhna rilru an pu ngai lo. Jenny-in a cancer tih a hriat khan rilru dang a pu a, Zothana lakah a natna thup siin Zothana chu mutpui ngei a tum tih hriat takin a thiam ang tawkin a lem kual thin. Sangtea chhungte an zin hlan a, Sangtea room a chance an neih tumin Zothana pawh a insum zo lo ta nge nge a, Jenny Virgin a hawng ta anih kha. Jenny nen an nih hmain nuthlawi pakhat nen tum loh deuhin an che sual tawh a, mipa ta na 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 chuan a hreawm loh zia hei bik hek lo. Jenny nena chutia vanram tlafual an tem thei chu man hla ti a, a ruk erawh chuan Jenny chu mak a ti viau, a hma zawng a duh ngai si lo. Tuna taka a inhawng viau chu. Mahse, chumi hnu lawkah Jenny natna chu a hre chhuak ta a. Jenny rilru a hrethiam ta chiah. Mipa inti ve tawk tak kha a tap hial a ni. Jenny dinhmun a hniam zel a, a kan reng ngam bik si lo. Sangtea tangkai thin. A thih zan ber kher khan an leng lo va. Damdawiin an chhohpui tih a hriat rualin an chho ve a. Mahse, a damlai hmel an hmu hman lo. Rei tak chhung chu mi a angin a khawsa a, zah a dawn zo lo va, mi sawina engah mah a ngai hek lo. Jenny thlana a kal ni tin a, Sangtea'n a zui ziah bawk. A chhungte pawn engkim an hriat ve vangin an hrethiam em em a, mitmei kawi an hmuh ngai lo. Tikhan a hmangaih ve em em chuan dam chhunga inhmu leh tawh lo turin a liamsan ta kha a nia, hmangaih dang a neih leh theih a ring tawh lo. Amah hneihtute pawh a chang chuan han hlimpui viau mah se hne chin leh nin chin a nei zel a. Jenny nen a khaikhin lo thei lo bawk. Chu chuan midang a duh ve theihna tur pawh a hmet mit zel thin. Pathianin Jenny ang chiah kha a pe leh em ang chu. A pe lo a nih pawhin a leng tar mai a niang chu tiin a nun chu a hmang ve tawp mai a ni. A rin loh karin a lo muhil ve daih a, a harh chuan khua a lo var iar tawh a, mak a inti nasa. Atei nen chuan an lo inkuah chial chu niin a kut a la sawn rang teh e. A inbeng tho vat a, a hawi kual vel a, a thiante erawh an la mutui ang reng. Mut an hmu tha lo tih a hria a, kaihthawh a tum lo. A tho chhuak a, a chemte chu la in kawr chu a zawh chho a, an tuk thuan tur dap a tum a ni ngei ang. Khatia an tlan chhuah hnu khan vengtu pahnih an hnutchhiah tak te kha che thei hek lo. Zinga anmahni thlaktu tur ten an rawn hmuh thleng chuan an kalsan ang ang khan an awm tawp a. An thian ten an han phelh fel chuan thil awm dan chu an sawi zung zung a, thinrim takin an insingsa ta hlawm a. Sahruaia pawh a buai pawlah a tang ve. An tlan chhuak vek chu pawi a ti ang reng viau. A hlu lo sawt si a, rinhlelh a kai ang tih pawh a hlau deuh bawk. Mang ang takin a lo tal vel ruai mai. Hmun hrang hrangah insem darh nghalin hnuhma an zawng a, ruah a sur nasat avangin hnuhma hmuh hleih theih pawh a ni lo. Lui rawn zawh thla te chuan savawm ruang pahnih kha an rawn hmu ta ngei a. An mi umte sul hnu ngei a ni tih an ring hlel lo. Ramvak tihhlum chu ni se, chuti maiin saruang an kalsan lovang. Chhawlte pawn an chhin ve em em ang. Hmanhmawh taka tlansan tih hriat takin saruang tisa thenkhat lah a hek huam bawk si a, hmanhmawh zetin an um zui ta a ni. An nang ching hman tep a, mi pahnih ram vak te vangin zirlai te kha an him ta hram a nih kha. Hmeichhe ho lah an chauh deuh tawh avangin duh angin an kal chak thei lo miau a, heng chakma hel te hian an hmuh rualin luhlul an chhuah vaih chuan kahthluk theihna order an hmu vek tawh bawk a, an rorum tlang hle. Thenkhat hi chuan engvanga mana hruai bo nge an nih tih pawh an hre hlawm lo. Mizoram sorkar hnena an thil ngiat leh heng zawng zawng tih tirtu, a bul tumtu lah an hre hek lo. Thupek a nih angin an tih tur an ti ve mawp mawp ringawt mai a ni. Mizo tawng thiam miah lo te pawh an awm ve tho mai. Sangte, harh teh, i thianpa hi awm miah lo a nia, Atein a tih rual chuan Sangtea chu a meng kawk a. A thu chhuak nghal zat bawk. Midang pawh an rawn harh ve hlawm a, mut an kham lo tlang ngei mai. Zothana mutna lo ruak hiai chu mak an ti a, an hlauthawng bawk. Sangtea chuan Zothana chemte a zawng vat a, a hmuh tak loh ah chuan lungngai suh u. A lo kir leh ang, a ti a. A hmai phih turin kawr lam chu a pan thla ta hnang hnang a. A sawi ang ngeiin rei vak lo ah Zothana chu tumbu thahnem tham tak khai bawr luai chungin a rawn chhuk thla ta bauh bauh a. An han chhawk vat a, mau chang tha tak a sah chu a tan a, mau thei chuan tumbu chu a chhum ta a. Han tihpui vak ngaihna an hre lo nge? An lo thlir reng ringawt. A nihna takah chuan Zothana hi an hotu en deuh tawp tawh a ni. Kum thuah phei chuan a naupang pawl a ni ngei ang. Mahse, a pa hruai hratna hmang tangkaiin a ram va chal ber a ni ve miau si a. An thawmhnaw te chu a ṭeh pheng phung avangin an neih ang ang te chuan an inthlak hlawm a. Engchen nge an vah vaih dawn tih an hriat loh avangin A ṭet sa pawh an ak tho bawk a, pheikhawk pum vek an bun hlauh chu a zia. Kelawnga kalna chi ni nghal lo chuan a tumbu chhum chu a hmin ta maw tihah a sawh sawk sawk a, tumbu khai leng ho a rawh pawh a la chhuak nghal a, changel hnah bunin tuk ṭhuan atan an han ring leh ta phawt a. Tui zawng a tui teh chiam lo, an ei a ngai miau si a. Vanaihthlak takin Mami chuan an thei eina bang chi thak a lo la ak hlauh a, tlemin a ti zia deuh e. Ei tur an pai ve ang ang lah kha pukah khan an ei zo vek si a, an thawmhnaw chhe te te bak an ak hauh si lo. Mahse, chem leh silai an la nei tal a. Kawng chu a kaw ve zel ang chu maw? Helho ten thawm an rawn nei miah lo chu sorkar chuan mak a ti ru viau a, Sankhar Chakma an zuk bia a, a ni leh intih dan kawng a hre i khaw bawk si lo. An that ta phiar mai em ni ang tih chu a ruka an inzawhna a ni ta. Mibo chhungte ho lah awm ngaihna an hre tawh mang lo, ni sarih a liam der tawh si a, an thih leh dam an hre si lo. Vui ngawt lah an phal bik si lo. A awm nem zual te chu an tap an tap ringawt mai a ni. Police lam pawh inkau viau mah se sorkar atangin thupek khauh zawk an dawng miau si a, chet lak mai theih a ni hrih si lo. An za sek mai. Zothana te chuan kawrte hnar chu an zawh leh ta chawm mai a. An kal tumna lamah helho an kal miau si a, helho kha a rawn lang lo se chuan a ram vak te kha be pawpin engtin tin emaw kawng dap dan a awm tur hi a ni a. Awi kha rul, rul, Sarah chuan a ti tuar tuar a, mahse a tlai, a hma a kal Julie chu a chuk hman tlat. Julie khawngaihthlaki a chawnpuarah a chukna hmuamhma chu a val kulh mai. Rul lah thah hman loin a tleng bo daih leh nghal. An han buai leh ta laih a, Julie chu a hlauthawng bawk nen a thaw a hah titih nghal a. A chawn chu a duk chak hle leh nghal. Zothana chuan a khup chunga tawn khalh ta vat a, rem deuhin a mut tir a, a koh har reng bawk. Hmeichhe ho chu an tap faih faih mai. Ni e, an demawm loh. Khawpui nula no nalh tak tak. Ramhnuai nel ngai reng reng lo te tawn atan chuan an boruak hi a rit lua deuh a ni. Bawia, changel han zawng rawh, rawn sat tawp rawh, a kung kha. Zothana chuan chemte pe in Sangtea chu tir a. Sangtea pawh a kal nghal var. Lo harh chhuak ve nghalin an chem pakhat chu la in Rema chuan a zui ve nghal a. Midang erawh chuan Julie chu an buaipui a. A lu an dep huh reng a. A khawng tur chu an hmet reng bawk. Changel pu bawr luk chungin an rawn thleng a, rang takin changel chu an tan a. Sawr theih tawk vel turin an tan leh a, a thel leh vek a, a tui chu Julie a intir ta a, tui a lo pai tam vak lo leh nghal. I theih tawk a tam khan lem tum rawh aw, a ti sup a. Thuawih takin a lo lem a. Darkar chanve awm velah chuan a rawn harh ta hret hret a, rul chukna hmuam hma kha Tluanga'n a lo zai khalh diam tawh bawk a, a thi nasa khawp mai. Nakinah phei chuan thi duk dum deuh deuh a rawn chhuak ta a, rul tur kha ni ngei ang. An manganna pawh a kiam ve leh ta deuh a, Julie pawh a hma pha lo mah se a rawn harh tha deuh tawh. Chak lo chung chungin an kal leh ta phawt. Khua lah a tlai chak si, khua a thim dawn ruai tawh si a, rihna tur an zawn a ngai dawn. Zanriah tur ngaihtuah ngai bawk. Zothana zarah mipa dang pawh an fing ve tawh bawk a, an tih tur awm ang chu phun hlek lovin an ti sap sap zel a, Zothana tan pawh a hahdam thlak ta deuh. Lengkir sang vak lo an lawn chhuah hnu lawkah lungbang sei fe a lo awm a, Puk ang reng deuhin a chung lam chu a awn duai a, riah nan a rem dawn riauin an hria a, innghah an rawt ta a. Ruah pawh sur se a rawn theh a nih loh chuan lung chuan a chung lam chu a zar hneh hle a, a tha an ti khawp mai. Tluanga leh Zara ten hmeichhe ho an lo awmpui a, a dang zawngin zanriah tur zawng turin an chhuak zui nghal a. An vannei siamin ramar zanriak tur an nang fuh a, Pahnih lai an kap hlum. Silai chu a tul fe a lo chuan hman duh lo viau mah se, rilṭama thih mai a hlauhawm si a. Bakah an kal zel dawn chuan an taksa in ei tur a mamawh miau si. Ramar chuan hem hmin leh ta phawt a, tui an ti tlang hle. An ei kham chuan mei an chhep a, fimkhur erawh a ngai viau tho mai. Mahse, thleng rinchhan ringawta mutmutuah chu a hma zana an thil tawn avang khan an hreh ru thum tawh a ni. Mutna chuan an siam tan a, an thawmhnaw ah thenkhat chu an sin a, a vawt lem lo bawk a, a zia phian. Hmeichhia chu a theih chinah an lai tat leh thap a, zan hmasa ang kha ni tawh lo hram se tiin an tawngtai ru mawlh mawlh mai. Atei chuan a bula mu amah aia naupang zawk An zinga rintlak ber ni bawk si chu a ngaihtuah a, a duh vanga ngaihtuah pawh a ni bik lo, a lakah that a chhuah ngai lo va, mahse mak deuhin a ring tlat lawi si. A tui tla a chhar ni te kha a ngaihtuah a, a lakah khan hawihhawm lo hle mahse engmah a sawi zui lem lo va, na deuha a tawngkhum pawn a nui mai thei zel a, mipa mak tak chu a ni a ti rilru neuh neuh a. A chhungte ngaihtuah a, a mittui a rawn hnam nghal. A pa mawlh kha a va han ngaihtuah dawn em? A pa fanu duat kha a ni miau a, a duat sual ta reng bawk. He a mize chapo leh nasa zet hi a pa atanga chhawm erawh a ni bik lo. Vairama college a kal tak atang chiah khan a mize duhawm zawng zawng a hlauh vek a ni. Thian chu a ngaina, a thiante tan pawh kawm nuam tak a ni. Mipa tan erawh nuhrawn sual ang maiin a khauh a, a nelawm hlawl lo a ni. Mahse, chu chu a duh dan a ni tlat. A thiante hnar sak sak thawm avang chuan a harh telh telh emaw tih mai tur a ni. Inleh chhen chi a ni si lova, a pang a kham tawh hle. Chet hlek tuma a insan mar lai tak chuan an mutna hnuaia tui chu daitu awm ang chiahin a ri ta berh berh mai. A lungphu a rang ngei mai. Au chhuah chi niin a hre lo. Zothana ban puam chu a va dap a, a sik ta nghek a, a rawn phu zawk a, a muhil leh nghal. Sangtea nakah a va sik leh ngar ngar a, a rawn inlet thawk a, a hnar zui leh bawrh bawrh nia. A mang ang tak zet. A hlau bawk si. Tui lah chu a dai pap pap reng a, a maimichhi ngam der lo. Nasa zeta Zothana a va sih leh takah chuan a rawn harh ta a, a tawng chhuah a hlauh avangin a hmui va hup chawt, a meng phar deuh a, mahse mitmeiin hnuai lam chu a kawh hmuh vat a, ngawi renga an inhup hnu rei lo te ah tui chu a rawn dai leh ta pap pap a, Zothana pawn a hre ve tih a hria a, a ka a hupna pawh chu a thlah a. Zothana chuan a thiante an harh loh nan a hmuiah a kut zung chal dahin a lu a thing nar nar a, a tei pawh a lo bu ve nghat mai. Mi pakhat thawm mai zawng a ni ta lo, pathum vel ni awm tak an ni. Kalsawn zai reng rel lovin an riahna hnuai chu an dai berh berh reng a, chutah An mutna lai chu rawn pan ni awm takin lung chungah lawn chho zawi zawi thawm a rawn awm leh ta a. Atei hlauhlawp mang ang chuan Zothana kut a va hum ta chawt a, ani pawh chuan lo hum let vein Atei chuan a hmer ngat ngat mai. Zothana tak chuan hlauhna chang a hre vak lo, mihring an nih a ring lova, zawng vel an nih a ring deuh ringawt. An mei chhem rem lek lek tawh chu chhemtu an awm tih hriat takin A rawn alh leh ta hluai a. Ke pen thawm erawh an hre tawh lo. Zothana chu rem leh rem lovin a hawi chhuak a, mei eng bula mihring ruang am ding chu a va hmu ta mai a. Pahnih an ni. Tute nge an nih hre lo na a, a hmuh hnu an ang riauin a hria. An hnung chhawn tlat si a, Atei chuan a el ngat ngat bawk nen chet lak dan tur a hre mai lo hle. Midang erawh an harh lo nge harh ve tho siin thawm an nei ngam bik lo. An reh thap a, a hma a hnar thawm te kha a reh tak duk danah an harh ve a nih a ring. Kan thiante hian min phatsan chu a nih hi tiraw? Kan ruang pawh an phum thei lo a nia. Zothana te hnaih lama ding chuan a ti ta sup a, a hre chhuak ta. Dawnga leh Sawma an hmuh lai renga helhovin an kah hlum te kha an ni. Nuam tih lohna nei ve ta deuh, intih pachan a ngai nasa si. Ramsa leh sava te ei zawh mai tura kan ruang an hnut chhiah thei kha chu an mak ve ngawt mai, Sawma chuan a rawn ti bawk a. Pangai taka inbia ni mah se, lo ngaithlatute tan chuan dawnsawn va nuam lo em? Mi thi tawh an ni tih lah an hre kur si. Ti nge maw an thian thi tawh te hmang hlir a rik rap an nih mai le? Chakma ho khan dawi eng emaw an hmang a ni hial ang. Kan thiante an ni lo, an ni lo tiin a rilruin a infuih mawlh mawlh a. Atei khur nasa lutuk chu a kut dinglam chuan a chelh pah bawk a, a kut lehlam a chelh tlat bawk si. Kan titi pawh hi an ngaithla kur alawm. An harh tih ka hre vek. Sawman a tih leh lai tak chuan Julie hlauhlawp insang mar nasa lutuk chu a rawn puak keh ta. A rak thawt mai. A aw a thlabarna chu a rap awm lek lek zawk. Thawm a chhuah rualin an bo nghal. Hmuh tur pakhat mah an awm tawh lo. A mak mang e aw. Mei chu Zothana chuan a va chhawm ta hlauh zawk a. Muthil thei a inring chiah tawh lo. Siamtei ai mah khan a tiril ah nuam tih lohna a nei nasa zawk. Ni e, a thiante kha an ni ve bawk a, an thilai a en liam ringawt kha amah ah nuam tih lohna a riak reng ve bawk a ni tih theih a nei mawlh si lo va. Muthilh tum rawh u, kan chau lutuk ang, an rawn kal tawh lo vang a ti dam thlap a. Tinge kan thiante zelin min tih theih le? Dami chuan tap tuau chungin a rawn ti a. Julie thawm pawh a reh ta deuh. Khua lah a la var mai dawn si lo. Muhil thei se an duh thusam. Mahse, a harsat zia kan hrethiamin a rinawm. Ate, nang pawh muhil rawh, i chau lutuk ang, a ti sathliah a. Tihian i kut hi ka chelh reng anga ka muhil ang. Eng emaw zawngah ngai miah suang che, a ti hriam hraih a. Zothana ban puam chu a pawm titih a. Thim zingah Zothana chu a khi suk. Chapo hle mahse, amah a rinchhan lo thei lo tih a hria. Chu tak chu Atei chuan hreawm a ti viau ang tih a hria. Kawlah ni a lo chhuak suar suar a, sava chiar nak nak thawm chuan a rawn thlamuan a ni chek ang chu. An muhil ta bawrh bawrh a, Zothana pawh zangthalin a mu a, a mu tui ve khawp mai. A ban dinglam lah Atei chuan a pawm tlat si. Chet hleih theih pawh a ni lo. Zoram lamah ve thung chuan buaina chu thuk telh telh emaw tih mai tur a ni a, mipui lungawi lo thawm a ring tulh tulh a, Police lamin order an nghak thap tawh bawk. Mahse, sorkar pawh buai ru tak a ni. Helho hnen atangin engmah an dawng thei bawk si lo, an be pawp thei bawk si lo. Thumum neih a harsa ta hle mai. Helho pawn an mi um zui te an la um zui zel a, an la zawng ve ngat ngat reng a, an tam tham avang khan an relh bo hlen an ring lo ve ngawt a, rin aiin an vang ta hrep si a, thenkhat chu an beidawng lek lek, an thu bul engmah an hre ve lem lo nen, Sarhruaia pawh mang ang takin a vei ruai a, helho tupa lah chuan a melh no vak tawh bawk si lo. An tum dan chuan an tlan chhuah tukah khan Sar hian a naute chu thlem a, sawrkar biak tir tura nawr a tum kha nia. Helho duhthusam ti hlawhtling mai tura sawrkar ngen tir a, ani pawhin a chanpual a lak hnua kal bo daih a rilruk kha nia. Mahse, an lo relh bo tak diak si ah chuan an hrilhhai kher mai. Tunah chuan a rangka chak tlang te kha an tangkai dawn ta lo a ang hle mai. A ni nunna mai mai chu an hlut dawn teh chiam si lo. Thudik chu hei hi a ni. Pu Hruai hi pathlawi niin a fate pathum chu an nuin a kawl a, amah maia awmin a tawp ru riau a. A lang a pau chuan Kohhran leh khawtlangah a langsar tawk vel a inhman a thiam a, hming that pawh a la nasa reng a, a hna a lo zahawm tel ve zel bawk a, mahse a rukin nula tawp tak tak a kawp fo a, a inah a hruai lut a, a chang phei chuan pahnihte a ruala riahpui chang a awm. A quarter hi a lo fal ve deuh bawk nen, hmutu leh ringhlel tur an awm lem lo va, a la lang mawi zel a ni. Chawngte lama hna kaihhnawih thila a zin tumin tuna buaina bul hi a lo intan ta a ni. A thlenin pa unaupa a lo zin lai a ni a, chu pa chuan ruhro puk chungchang te sawiin rohluawm thu te pawh a sawi zauh a, hriat chian a chak kher mai, a ngaihven bawk a, a hre ta nual. Mahse, chu puk chu chakma hel pawl pakhat ten an hauh bik thu leh an ven thu a sawi a, a hnual rawih mai. Mi duam tak a ni a, rohlu te chu neih theih a duh tak zet. A thlenin pa u chuan chuti taka duh chu helho nen inrem siamna a siam theih mai thei asin tih thu a sawi hmuh ta zauh a, mahse hma lak dan tur a hre lem lo. A haw hnu fe ah an rawn be hlawl a. Offer an rawn chhawp chhuah sak a ni ber mai. Tichuan, a tum ti hlawhtling turin zirlaite rilruah ruhro puk kal chakna a tuah a, an intuak ta tauh tauh reng a, tikhan an kal ta reng a, engkim a hre lawk vek tawh. Mahse, lem a chan a ngai miau si a, bus driver a hruai duh loh chhan te pawh kha a chiang mai awm e. Patling leh patling inbum chu harsa deuh tura a ngai a ni mahna le. Tichuan rangkachak va hai chhuakin hlau hlawpin an kir leh ta kha a nia. A nihna takah chuan pukah khan awm ve midang an awm reng zawk a ni. Thil rimchhia pawh kha siam chawp vek a ni a. A rin aiin a naute kha an tum ruh a. Tui hriamte kha an kalkai a ring lo a nia. An kal kai ta si a, rangkachak lah an hmu chhuak ta bawk si. Mahse, a buai rukna chu hel hovin rawn tih kian sakin thlabar takin an rawn um kir kha a ni a. Puk pawn an thleng a, man an ni nghal reng a. Ruah sur zana an rawn koh chhuah khan khawi dangah a kal lo, an hotupa nen zu an rui a ni. Zuli pawngsual a nih zan pawh khan a tel ve. A thim em a, Zuli hlauhlawp mang ang khan engmah a hre thei tawh lo mai zawk a ni. A duham luat avangin a ram a hralh a, a hnam a ti mual pho a ni. Mahse, a duh ang chu a hmu dawn ta bik lo a ang hle mai. Chuvang chuan a naute chu hmuh kir leh ngei a duh tak zet a ni. Tin, a tira helho thil duh kha sorkar tan pawh tihhlawhtlin harsa lo turah a lo ngai ve bawk a. Hauruang thlenga an ram chin a dah tura nawr kha a ni mai a, mahse, a tira an sawi ang kha a ni leh ta si lo bawk nen, helho pawn an bum ve deuh bawk a, amaherawh chu mi tenawm tak erawh a ni ve reng reng mai. Awle, tikhan laklawh deuhin episode four chu a tawp leh ta phawt a, recording neih hun lai vel bawr hian ruah a sur thei khawp mai a, thawm a awm lo thei si lo va, Chuvang chuan duhthusamin ka rawn upload rang thei lova in mi hriatthiamna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e. Subscribers te leh viewers te dawh thei takin min lo nghak tang tang thin a ni tih ka hriatin ka lawm em em a, thinlung takin lawmthu ka sawi a. Tichuan video te hi min lo like sak ula, min lo share sak ula, tichuan ka channel la subscribe lo ten min lo subscribe sak ve zel ula. Tichuan, video kar laka ADS fakna awm te kha min lo skip sak mai lo a, rei lo te tal min lo thlir sak thin turin ka rawn ngen tak meuh meuh chu a ni. Tawp ta! Sumsawm leh vak a ni ang.